Zaninah kan crusade a zan thumna min hruai thleng lehtu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Le zaninah hruaitu in hun kha ren loin rawn hmang sela hun a tam ania a tih kha ka tan chuanin a mawi veng veng khawp a. A thusawi hi ni e, kan thiam loh a zarah hianin a tawi te hian kan sawi thiam lo a, darkar khat thusawi hi chu ka kham lo mah mah thin a, marawh chu hei crusade a nih angin darkar hnih pawh sawi ila kan crusade in a huam avang hian kan ngaithla thiam zel a, thalai kan nih lai a ni a, ka fak khawp mai cheu a, tichuan Blessing family ina hetianga thlarau bo veina tak tak nena crusade a bik takin crusade pangngai ni lo chhandamna crusade kan buatsaih thei hi ropui ka ti a, Pathian lawm zawng leh Pathian duh zawng rawngbawlna a ni a, chuvang chuan Blessing family hruaitu zawng zawng te pawh Lalpan a tharin malsawm cheu rawh se. La zaninah bul tanna atan he Bible chang Pathian thu hi inchhiar ka duh a. Thupuan bung khat chang sawm chang thumah chuan enge kan hmuh tih chuan he lehkhabu chhiartu leh a chhunga hrilhlawkna thute lo bengkhawna zawmtute chu an ni hlawh e, a hun a thleng tep si a. Thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Zaninah kan zirlai pakhatna atanga pahnihna thleng khan lo en la. Khata kan sawi zawng zawng Pathian thu Bible hi a nih zia leh Pathian thawkkhum a pek mihringte ziak chawp a nih loh zia kan sawi hnuin Thupuan ziaktu Johanan min nem nghehsak a, He kan sawi tur Bible chhunga ziak chhiara a chhunga thu awm zawng zawng zawmtute chu mi vannei mil hlawh an ni. A hun a thleng tep a tih chu Lal Isua Krista a lo kal tep tawh a. Nang leh kei min lam turin a lo kal tep tawh. Misualte, ringlo mite an chunga rorel turin a lo kal tep tawh tihna a ni. Chu mi rorel hun chu tuman kan tuar lo ang. Amarawh chu keini ringtute tan chuanin ni lawmawm hun lawmawm a ni dawn si a. Chu miah chuan kan tel theihna turin he kan subject hi a pawimawh hle a ni. Zan atang phei chuan ka sawi fo thin. A ngaithlatute zingah kan ngaihthlak atangin Pathian malsawmna kan dawng dawn a, kan ngaihthlak tawhah pawh kan dawng tawh ang. Chutiang bawkin tun atang chuan zawi zawiin kan nihna kan hai chhuak chho tawh dawn a, a pawimawh chho hle a ni. Tichuanin Bible zirchian hi a pawimawh khawp mai a. Dial Modia chuan enge a sawi tih chuan Bible chip taka uluk taka zirtu reng reng Pathianin a hman lo ka hre lo. Amarawh chu chik tak leh uluk taka Bible zir lo reng reng chu Kristian hman tlak ka hmu ngai lo ni, a lo ti thlawt mai ni. Chuvang chu Pathian thu zir chian pawimawhna a lang. Chhiar thuak thuak ang chi kha a lo ni lo. Tichuan John Stott-a chuanin chutiang tho chuan miin Pathian a hmangaih a nih ngat chuan Bible a ngaina thin. Chu chuan Pathian chungchang min hrilh a sawi si a ti. Zana Pathian hriat chian kan duh a, Lal Isua Krista hriat chian kan duh a, Pathian hnaih zel kan duh chuan Bible kan chhiar nasa ta ngai. Mi piang thar tawh, mi tam tak kan zik tluak thei lohna chu Bible chhiar tawngtai a taka nunpui, a taka zawmna kawngah kan thatchhe fo thin. He mi pathum hi hruihrual anga kan nunah a awm phawt chuan Pathian zarah Pathian khawngaihna in tluk ni hmel min a hmu ngai lo. Chuvang chuanin ka kalna pianga ka zawh a, mi tam tak nun beidawng, mi tam tak Kristian lo ni tawh, ringtu ni tawh, chau leh te an rawn kal thin a tawngtai beisei te leh min zawtin. Pu Tluang tunlai chu ka chau lutuk, inkhawm pawh ka peih lo, tawngtai pawh ka peih lo, A, Pathian thu zawm lek phei chu ti ngaihna awm lo, engtin nge ka tih dawn tih hi zawhna min zawt fo thin. Chuta ka zawh letna chu ka chhan hmain, Thiana, ringtute hi e, chhan awm lovin kan chau ngai lo asin. I chauhna chhan chu hengte hi a ni dawn a, lo en rawh. A khawi lai hi ngei tlak cham min hrilh rawh. Zawhna ka zawn hmasang che ka ti thin. Chutah chuan pakhatna i Bible chhiar tawh lohna thla engzat nge ni tawh? Ngaihtuah rawh. I tawngtai theih tawh lohna kum thla engzat nge ni tawh? Pathian thu a taka zawm i tum lohna, i zawm theih lohna thla engzat nge ni tawh? An ngawi vang vang a. E chuti sawi takah chuan Inkhawm hi chu chawlhni chuan ka palh ngai lo a mahse Bible hi thla thum chu ka lo chhiar tawh mang lo a nih hi, mut dawn a chhiar thuak thuak tih bak chu pawh chu ka la chhiar mumal lo. Tawngtai pawh ka chau a ka hriat avangin ka tawngtai thei lohna a lo rei tawh mai. Aw chu chiah chu i chak lo nan. Chuvang chuan Pathian hnenah Ngaihdam dil leh la, i sual thupha chawi la. Lalpa, i thu ka lo chhiar loh avang te leh nangmah pawlna hun ka pek theih loh avang che min ngaidam rawh, tiin Bible chhiar tan leh la, i tui loh lai tak kha tawngtai i mamawh hun lai, Bible chhiar i peih loh lai tak kha Bible chhiar i peih i mamawh hun lai a ni tih hriain tan la rawh. Chutah atang chuan Pathian Thlarau Thianghlim pawl thar nei chang leh ang a, chutarang chuan i ringtu nun hi a lo chak thar leh ang tiin ka fuih a. Chutia an tih hnuah thla khat thla hnih hnuah ka inhmu leh chu kan nui var var tawh mai a ni. Chuvang chuan ringtute nakin zelah zaninah piang thar lo kan lo awm palh a nih pawn kan pian thar hnuah Bible chhiar leh tawngtai leh Pathian thuzawmna hi Hruihrual angin kan nunah kal turin Pathian Thlarau Thianghlim tihchakna dil fovin ringtu nun ke kan pen a ngai. Keimahni chuan ringtu nun hi kan kal thei lo. Pathian tel lo chuan engmah ka ni lo. Chuvang Lal Isua'n keimah lovin engmah in ti thei lo a tih hi ringtu nunah pawh kan hriat reng a tul a ni. Chumi avang chuan Ringtu chak lo kan tih hian chak lohna chhan eng dang lo ni lo. Kha mi chi thumah khan chi khat khatah harsatna an lo nei thin a ni tih hi rawngbawlna experience atangin leh mi ka kawmna atangin ka hmu chhuak a. Chu chu zaninah pawh a dik ka ring. Avang chu Johanan tunah khan min hrilh alawm. He lehkhabu Bible chhiartu leh a chhunga thuawmte bengkhawna zawmtu kha zawmtu a tel a ni. Chu mi ni hlawh tih hi mi vannei, mi tluang, a hnuai kan en chuanin blessed, happy, prosperous and to be admitted, admire, mi zahawm, mi hausa, mi hlim an ni dawn a ni ti tlat mai lo. Chuvang chuan Bible ah hian kan mamawh Lalpan a dah vek tih kha hria in i rilṭam chuan chaw ei a ṭul angin zaninah Bible hi i chaw ni tih thlarau tan ṭawngṭaina i Pathian i biakna a ni. Bible i chhiarin Lalpan a be ṭhin ang che chu chu i chakna tur a ni tih hria in piangthar tawh phawt, ringtu tawh phawt chuan chu chu i ngai pawimawh u tih chu thu hmaah ka sawi duh a ni. Lalpan a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Le zaninah kan thusawi tur te Pathian hnena min hlansak turin kan Blessing Family President Pu Malsawmdunga Krista hmingin i lo sawm leh ang u. Awle, ka lawm e. Lo tawng tai ang aw. Hallelujah Lalpa Pathian min hmangaihtu. Hei Lalpa zanah pawh ni rawh se, Kenny Blessing u leh naute, hei zan thumna, Kruse zan thumna i khawngaihna avanga hun tha te min pe leh a, damna hriselna te min pek leh avangin leh zanah pawh ni rawh se Lalpa mi hei zawng mai thahnem tak mai mi hnip khawm leh avangin a hmasain Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Min kaihruai tawhna zawng zawngah lawmthu kan hrilh che a, Lalpa hei hma bak ka la nei zel a, Sunday thlengin a bik takin zanah pawh ni rawh se hei hun kan hmang leh dawn a, i thu kan zir leh dawn a, kan Pastor Lalpa ka Speaker pawh nangin a lei leh ka, nangin Thlarau Thianghlimin rawn awmpui la, rawn chenchilh la, a inbuatsaihna zawng zawng te Lalpa a sawina kawngah te, a puanchhuahna kawngah te Lalpa nangin hriak rawn thi la, mal rawn sawm la, chuan keini ngaithlatute pawh ni rawh se Thlarau a kan lo hriatfiah thiam theihna turin kan zahin Lalpa i Thlarauin mi pawl thar leh ang che. Zaina Lalpa kan hun hmana tur, Lalpa i thu kan zirna turah te pawh ni rawh se. Min tibuai theitu pawn lam chhung lam Sete hnathawh zawng zawng Lal Isuamin kan lo dal a, kan phuar bet a. Lalpa he zanin hi hun lu tak mai a ni a, Lalpa tangkai taka Lalpa zanin kan hun man te, engkim i hminga kan thil tih te, Lalpa a thlawn mai ni lo a, Lalpa zana rawn lut zawng zawng te leh he lo ngaithla leh tute pawn rawh se Lalpa hlawkna thar thlarau rilru taksa kan lo neih theih turin Lalpa Zai i hnenah ka rawn dil che ni. He kan thu zirtute pawh an rawn se Lalpa tunah a bul min tan sak tawh a, Lalpa a tawp thleng a, Lalpa nangina i thlarau thianghlim a mipui min kai huai tur chein chung zawng zawng chu kan ruam thu te nen kan hun te i kut phah ropui a Lal Isua min kan rawn hlan e. Amen. Amen. Kan lawm e. Lawm e. La thu pakhat thuma tawite kan nei leh duh chu. Hei mi tam tak Crusade Pathian thu kan ngaihthlakin piantharna chungchang thu ah pawh engtikah nge ka pianthar ang aw tia a then a chana lo chang hi an awm ve a ni ka experience atangin. Zainah Pathian thu hi helaiah piantharna chhandamna thu a sihhawnna a hrana kan sawi hma daih atang hian mi tam tak chu sual thu kan sawina atang hian an lo piangthar daih tawh. Chuvang chuanin pianthar hun kha chhandamna thu kan sawi kher kherah khan a ni lo mai thei tih kha ka hrilh sa duh che a. Tichuan mi tam tak chu zanina kan sawi tur kan thlen hman chuan atang hian an thu ngaihthlak hmangin thlarau damna, taksa damna te pawh channa a ni fo. Chuvang zanina kan thu ngaihthlak tur hi pawimawh hle a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a ni. Le zaninah zirlai pangana ti zawngin ka rawn kalpui ta a, Vantirhkohte chanchin. A, Vantirhkohte chanchin hi engah nge kan zir a tul le tih te pawn kan ngaihtuah a ni maithei. Amaherawhchu mi tam takin hemi sual bul tih te pawn kan sawi a, chumi sual bul hre lova pian thar chu theih tho a ni. Amaherawh chu min sual bul a hriat loh chuan ringtu nun ke a pennaah khan eng hi nge sual chu a hrefiah tawh lo va, eng hi nge Pathianin tha a tih pawh chu hrefiah tawh lovin ringtu nun inchawhpawlhna, ringtu nun hahthlak, ringtu ni si, lawm thei lo, lungawi thei lo, thlamuang thei lovin a awm thei tlat mai ni. Chumi avang chuan zanina kan zir chhoh tur sual bul kan tih hi a pawimawh em em mai a. Hei camping na crusade na ka zawt thin a. Ani leh thiani thiana kha sual bul chu enge sual bul te chu keimahni kan ni mai lawm tih chhanna hi za a 70 ka tawk ka tawng a ni. Zanina pawh lo i rilruin lo chhang la, sual bul kan tih chu enge ni a i hriat dan? Engtin nge i chhan? Nangmah khan i chhanna lo dah rawh. La chuvang tak chuan sual bul hi kan hriat fuh loh chuan a sual lo zawk hi kan do tluk tluk duh khawp mai a ni. Amaherawh chu i hriat fuh erawh chuan a do tur dik tak kha i pianthar hnuah pawh i hrechiang dawn tihna a ni. La zaninah zawhna pakhat awm leh chu Ah, Pathian hi a ti mak reng reng. Engati nge sual te lo siam a? Sual siam lo sela mihring kan tlu lo anga, a fapa pawh rawn tirh buai hi ngai lo tur a nia. A kan Pathian hian ti hnawk kual vel a ti kha mi tam takin ngaihdan an nei a ni. Zawhna pawh min zawt hial a ni. Amaherawhchu kan hriat tur chu Pathian mizia kan hre tawh. Kha kan zirlai kha kan lut chho zeuh zeuh dawn a pawimawhna lai laiah. Le Pathian mizia kan zir zawng zawngah khan Pathian chu eng ang mi nge ni? Pathian chu Pathian thianghlim a ni a, Pathian fel a ni a, Pathian dik a ni a, sual hre lo leh sual tel lova nung a ni a. Chuvang chuan Pathian hian sual hi a siam reng reng lo. Amaherawhchu engvang nge zaninah sual a awm si? Kan ti mai thei. Mi thenkhat chuan Isaiah ziak la chhuakin Eng pawh ka siam, thim pawh ka siam, sual pawh ka siam, hei Pathianin sual a siam alawm tiin Mizo tawng Bible kan chhanin kan kawk vu vu palh a ni mai thei. Marawh chu khangah khan tawng dang zir chian leh zir zau a pawimawhna a lo lang a. A hnai berah kan hriat tlang lohnah entir nanah English Bible an hawh ta ila. Chungah te chuan sual tih kha calamity tiin hman a ni a. Awmzia chu bawhchhiatna avanga khuarel chhiatna pawh hi Pathianin bawhchhiatna avanga thil lo awm a ni tia a sawifiah duhna a ni a. He mi tuna kan sawi tum sual a siam a, aman a buaipui lehlam a ni lo. Tichuan sual chu khawi atang nge ni a rawn pian si tih kha zanina kan en tur chu ni ta a ni. Chuan Pathian hi sual siamtu ni lova, amaherawh chu sual bul lo sual lo chhuahna, sual lo awm tan tirna erawh awm a ni. Chu chu Vantirhkoh chanchin atangin kan zir fiah dawn a ni. Le Vantirhkohte chanchin tam tak chu kan hriat a awm tawh mai thei avangin zanin chu rang deuhin kal ka tum ang a. Le angelte tiin a then chuan kan sawi a, vantirhkohte an ni. Bible-ah hian Pathian thil siam an nih thu kan hmu. Marawh chu vantirhkohte engtik hunah nge Pathianin a siam tih zawhna hi Bible-in mihring chu ni ruk nia siam a tiang kalh kalh erawh chuan min zirtir lo, min hmuhtir lo. Amaherawh chu Bible-in a fiah taka min hrilh erawh chu Vantirhkohte hi Pathianin he kan chenna leilung a ni lo leh nang leh kei mihringte min siam hma daih hian vanah amah chawimawitu tur leh ama ropuina atanah te, amah faktu atanah te, a tirhkah atanah te, a hman atanah te Lalpa hian vantirhkohte hi a lo siam tawh a ni tih kan hmu thei. Chuvang chuan vantirhkohte chu Pathian thil siam an ni. Kha chhinchhiah rawh Pathian thil siam, Pathian an ni lo. Chuvang chuan a hnuaiah kan en zelah te Bible pumpui kan khaikhawm a kan en chuan englai mahin vantirhkohte hi biak a awih ngai lo. Kolosa phei chuan tirhkoh Paulan mitthi biakna te, vantirhkoh biakna te hi a khap tlat a ni. Chu mai ni loin vantirhkohte an inlarna reng rengah a chang chuan Lal Isua Krista kha vantirhkoh anga mihring fapa kha inlan chang a nei a, chung erawh chuan a hma chibai an buk chuan engmah nghial lo. Mar chu vantirhkohte tak an ni erawh chuan mi inchibai a buk an tum hian engti kawng mahin vantirhkoh inchibai buk an duh ngai lo. Kei chu chibai mi buk suh, Pathian chibai buk zawk rawh tiin an tawng chhuak thin a ni. Chutarang chuan zaninah kan kal zelna turah ringtu nunah pawh vantirhkoh ngaisang fe fe hi a chang chuan kan tam thin a. Chung vantirhkohte hruai ai leh vantirhkohte chu biak tur an ni lo va, vantirhkohte hruai ai chuan Pathian min hruai hi a hluin a pawimawhin min hruaitu ber tur a ni tih hi chhinchhiah tlat rawh. Mosia kha fing khawp mai. Israel fate Kanaan ram a hruai dawn khan ram hlauhawm leh indona ah an lut dawn tih hre chiang lutuk. Lalpa tel lo chuan khawi ruai an thleng dawn lo tih kha hre chiang lutuk. Chutah chuanin Lalpa pawhin in sual sia, thil in tisual zel a ka hmaah. Kei lah ka thianghlimin ka fel sia, ka dik sia, in dik si lo. Chuvang chuanin ka ti hlum vek dah ang che u. Kha, ka vantirhkoh ka rawn tir anga kha khan in hma hruai rawh se. Exodus bung 30 pat li ah khan chhiar phei rawh. Tah chuanin Mosia chuan eng nge sawi kha? E Lalpa, a tha dawn mang e, i vantirhkoh te hi thil an ti thei ve tho a, chuvang chuan i vantirhkoh te min hruai hi a tawk viau tak e a. Nang lah chuanin kan sualna min hrem min hrem emaw min thunun zel ai chuanin a nuam zawk tak ang ti mai awm a ka ngaih laiin Mosia khan a ti reng reng lo. Enge Mosian a sawi tih chuan, Lalpa, heta ta hi min hruai chhuak dawn lo a nih chuan. Min hruai tan min ti hlum mai rawh. I tel lo chuan kan kal ngam lo. Chuvang chuanin heta min hruai lo ai chuanin tah hian kan thi zawk ang. Nang kan hnena kan zinga i tel zel hi a ni lawm ni? Khawvel mite nena kan danglamna chu tiin Pathian a cho let a ni. Pathian a kar let a ni. Pathian a dil let a ni. Chutah chuan a dawt han chhiar la, Lalpa chuan a hruai ta nge nge a tih i hmu ang. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Zaninah vantirhkohte hi ngaihsan tur chu an ni. Amaherawh chu Pathian aiawh leh Pathian ang ema ngai turin Bible-in min zirtir ngai lo tih i chhinchhiah tlat rawh. Vantirhkoh inlarna emaw vantirhkoh i hmu ni maithei a tha. Marawh chu kha kha Pathian tlukah ngai reng reng suh. A ropui lutuk a tha. Amarawh chu amah Pathian hruaina chauh hi kan himna a ni tih hi Mosia ang hian i hre tlat ang u. Chu chu kan ringtu nun pumpuia min hruaitu tur atana Lalpa chauh ni rawh se, a Thlarau Thianghlim chauh ni rawh se tih hi zaninah he siam an nih atangin ka han sawi zau duh a ni. Le dawt lehah chuanin siam an nih dan mihring chu leia vaivutin a siam a, amaherawh chu vantirhkohte hi Pathianin a siam hian nang leh kei angin uluk taka a siamte tichuan a hnarah nunna thaw a thawk luh a te ni ve lo. Vantirhkohte hi mihring anga Pathian anpui a siam an ni ve lo. Vantirhkohte chu Pathianin lo awm rawh se a ti. Psalm number 145 changah chuan a ka thaw in a siam a ti. Awmzia chu a tawng chhuakah an lo awm mai a ni. A chutianga thil ti thei Pathian chu a ni tih khawiah nge kan hmuh? Omnipotent kha kan zir tawh kha rawn pawimawh dawn ta. Chuan Pathian chu engkim ti thei Pathian a nih avangin a ka thawhin awm rawh se, a ka mai khan van a awm te, lei a awm te tam tak pawh siam an awm a ni. Chuvang chuan Pathian hian vantirhkoh te nang leh kei angin uluk tak leh thlarau neiin a siam lo. Amaherawh chu anmahni erawh chu thlarau an ni a, keimahni ang body kan tih tisa nei hi taksa nei hi an ni ve lo. Chuvang chuanin Pathianin a siam dan a danglam bik keini ang a ni lo. Nakinah mihring siam hunah mihring Pathianin min hmangaih bik zia kan en leh turah ngai ila. Tichuan an nihphung hi kan hriat ngei ngei a ngai. Vantirhkohte hi robot anga engmah hre lo leh ngaihtuah thei lo an ni reng reng lo. An ngaihtuah nan nei thei a, hur nan nei thei a, duhthlan nan nei thei, free will. Hei hi Pathianin a pek a ni. Mihringah pawh chu chu nakinah a siam kan hun kan thlen hunah kan la sawi fiah ang a. Hengte hi a nih avangin Pathian hian free will kan tih kha mi duhna, duhthlan theihna hi a pek ve tlat avangin Pathian an do thei a, Pathian thu an zawm thei a, chu chu robot angin Pathianin a khuah khir loh vang a ni. Chu chu nakinah vantirhkohte tlukna kan sawi hunah tlem kan sawi zau ang a. Chuvang chuanin sual lo intanna, sual bul kan tih hi mihringah ni lovin vanah a vantirhkoh amah chawimawi tur leh ama ropui nana a siamte ngeiin ama nihna luh a lan tumin Pathian anga nih tuma Lucifer-a a beihna vantirhkoh zinga mawi taka siam ngeina a duhthlanna hmanga Pathian a beih letna dona tak kha sual lo awm tanna chu a ni. Chu chu sual bul kan tih chu a ni. Chuvang sual kan tih hi a thuk lutuk a, a ril lutuk a. Mihringa Eden huan a rawn awm mai kha a ni lo va, mihringa intan a ni lo va, vana a vantirhkoh a siam te atang khian sual chu a lo intan daih tawh. Sorry. Chu chu a nih avangin he vantirhkohte chanchin hi kan hriat loh chuan nakinah ringtu nun ke kan penna tunge vantirhkoh a tha leh a chhian awm a ni tih pawh hi nakinah a la fiah ang a. Chuvang chuanin vantirhkohna zawng kha kan tan a sep lem lo mai thei. Vantirhkoh tha anga inlan Setana pawh lo ni thut mai thei, hriat thei loh. Chuvang chuan Pathian chibai buk Thlarau Thianghlim hruaina hi kan nun pumpui atana a tlo ber dawn a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a. Le, chu vantirhkoh te an tlukna nakinah. A chipchiar hi kan la sawi dawn avangin kan kal kan deuh ang a. An vantirhkohte an tluk hnuah eng dinhmunah nge an din? En ta ila, Juda changrukah te, thawhnih Peterah te, kha mi vantirhkoh thil ti sual te kha Pathianin vanah awm a awih tawh lo va, tichuan leiah a paih thla a, paih thla mai ni lovin a then te chu Hell-ah, Hell tih hi hrem lawkna, hrem hmun tia Bible-a kan hmuh a ni. Meidil a ni lo tih kha chhinchhiah ila. Mi tam tak hian meidil leh hrem hmun hi kan thlir hrang thiam lo thin a, chu chu kan sawi kai lawk a. Hetah chuanin vantirhkohte khan thil an tihsual lai khan a zuah lo va, hrem hmunah a paih a, rorel saka awm turin a khek a, khuarkhuruma dah a ni. Tichuanin zaninah meidil kan tih hi tahin a note a rawn lang tan ta a. Mi tam tak chuanin meidil kan tih leh hremhmun kha kan hre hrang lo va, meidil hi engvangin nga tan nge tih chuan Setana leh a hote tan a ni Pathian a buatsaih. Mihring a hmangaih fate tan a buatsaih a ni lo. Amaherawh chu engvang nge zaninah camping crusade kan nei a, chhandamna kan zir tluk tluk a, meidil kal kan hlau a, vanram kai tur kan inzirtir lawi si. Kan tan a nih si loh chuanin a tawk a ni mai lo mi tih palh chu awl khawp mai. Ni lo, nang leh kei hi nakinah kan en dawn a, mihring suala tluk chiah khan Setana fa nihna, Setana hnungzuitu nihna kan lo nei. Chumi avang chuan Setana fa nihna in meidil ah kan pu kan pa kha kan zui lut dawn a ni. Pathianin enge a sawi? Kum khaw meidil ka buatsaih ah chuan Diabola te leh a a ho te chu lut rawh se tiin Mathai bung 25 chang lia kan hmu. Chuvang chuan hei hi Setana leh a hote tana buatsaih ni avangin Zan ei pian thar loh chuan Setana leh a hote zingah i la tel phak avangin meidil chu i tla dawn tih kha Bible-in min zirtir vang a ni. Chuvang chuan a ni, chhandamna kan au kan au, chanchin tha kan puan kan puan hi chuvang chu ni. Chumi avang chuan zaninah he Setana leh a hote hi Pathianin thil an tihsual khan a zuah lo. Nakinah hrem lawkna meidilah hrem hmunah a dah phawt ang a, tichuan hetah thupuan bung 20 lamah kan en leh chuan Setana leh a hote leh chu mi hrem hmun chu meidilah la thlak leh dawn a ni. Chu chu khawvela ringlo mi zawng zawng tawpna tur thihhnihna tia Bible-in a zirtir chu a ni. Le, kha zawng kha meidil lamah chuan duh tawk rih ila. Le kan sawi tum tak chu zaninah Pathianin a a anpuia siam mihringte min hmangaihzia hetah hianin a hmuh theih ruak tawh a ni. Enge tih chuan vantirhkohten thil an tih sual kha chuan Pathian a zuah lo a ni tawp mai. Amaherawh chu nang leh kei ama anpui amah ang taka siam mihringte erawh chu kan hnarah nunna thaw min a thaw lut a, Tichuan, minung kan lo ni a, thlarau nei kan lo ni a, chu mi te erawh chu kan tluk khan Pathianin vantirhkoh te angin a tawk e tiin min hawisan lo. Chu tak chu Pathian hmangaihna ropuina a ni. Chu tak chu vantirhkoh te aia kan hlutna a ni. Zanena i nihna hre chiang rawh. Vantirhkoh khi an ropui em em thil tih theihna an nei. Marawh chu vantirhkoh te aia Pathianin a ngaihhlut leh a ngaihsak che i nihna a ni. Chuvang chuan Pathianin min hmangaih kan tih hi thuk a ni. Vantirhkoh ten an chawimawi vut vut a, vanah khian Pathian a buai tawk a ni. Pathian hian nang leh kei hi min hre chang miah lo mahse vanah khian a tlei lutuk. Marawh chu vana tlei thei lotu Pathian erawh kan neih avangin nang leh kei suala kan tluk hnua a fapa hmanga min la um zuia hi zaninah a rilin Pathian hmangaihna hi thuk lutuk. Chuvang chuan zaninah i nihna hi e vantirhkohte nihna ai ropuiin a siam che sin. A hmangaihna zawnah chuan Sam ziaktu chuan mihring hi enge maw ni ei kan thin le vantirhkohte e a hnuai hnung chauh ni siam a ti. A hnuai hnung ti zawngah chuan vantirhkohte kan tluk lohna erawh tam tak chu awm e. Chu chu kan en zel ang. A dawtah chuan an nihna kan en dawn chuan pakhatna thi thei lo an ni. Thlarau an nih avangin an thi thei lo. An thih thei lo avangin Pathianin thil an tihsual lai khan an tan chhandamna buatsaih ve thei tawh lo. Lehlamah chuan keini thi thei a kan awm te hi Pathian malsawmna va ni ve aw. Hei an ngaihthlak a. Eng angin ngen lo ngaihthlak dawn chu ka hre lo a. A chang chuan mithi vuina pawhin ka sawi zeuh zeuh. Lalpan kan taksa thi thei a min lo ruahman te hi Pathian khawngaihna hmangaihna tling a ni. Avang chu zaninah kan taksa thi thei miah lovin vantirhkoh te angin nung tlang in awm ta ila chuan vantirhkoh te anga tlan theih kan ni tawh dawn lo. Tirhkoh Paula'n tisa leh thisen hian vanram a luah dawn lo a ti tlat alawm. Chuvang chuanin vanram luah thei lo si, thi thei lo bawk sia kan nun tlang chuan meidil chu kan tan a ni. Chiang sa a ni. Amaherawhchu chu Pathianin a chatuan remruatna fing tak chuan bawhchhiatna suala kan tluk ve leh khan Amah in kan taksa hi thi thei turin ro min rel sak leh ta a. Tichuan he kan nihna sual kan tih nakina kan la zir tur Adama nihna sual ngei mai hi he leiah min phum bo sakin he leiah min tih ral sak anga van taksa thlarau taksain min kai tho anga Pathian hnenah sual tel lo sual thisen kai lovin chatuanin kan la nung dawn. Chu chu Lalpan a hmuh lawk avangin vantirhkohte anga thi thei lovin min siam lo va, vantirhkohte ang lovin thi theiin min dah hi min hmangaihna a ni tih hi zaninah lo hre thar leh ang. A chang chuanin kan han tar deuh a, kum a rawn upa a, kan han zur a, aw thi thei lovin vantirhkohte angin awm tlang ila tih changte i nei ve mai thei. I ngaihtuah chian loh chuan amaherawh chu thi thei lo lawm tlang tal a vantirhkoh te anga i awm chuan thil tihsual ni khan mei dil bak hma bak tur i nei lo. Amaherawh chu tunah chuan kan beisei na nung Lal Isua Krista beisei leh chhandamna chang thei turin Pathianin he kan taksa thi thei avang hian min lo buatsaih zawk a ni tih ka hriat chhuah apiangin Lalpa engtik nia maw chuan ka la thi dawn. Naktuk ah nge, tuk leh ah nge ka hre lo, amaherawh chu he ka taksa thi thei lo, thi thei chhungah, he ka taksa hlum bel chhungah ro hlu tak mai chatuan nunna min pe hi ka va lawm em tiin Pathian ka fak zel a ni. Chuvah chuan ringtuten thihna kan tih hi ringlo mite thihna nen ang ngai lo. Ringlo mite chuan thih hnihna an chang, thlarau thihna an chang a, taksa thihna an chang an bo vang vang. Keini ringtute erawh chu taksa thihna chu Pathianin Eden-a han chhia vangin kan tawng ngei ang, he kan sual taksa hlihthlak nana. Amaherawhchu kan kan thlarau erawh chu chatuana a nun tawh dawn avangin keini chuan thih vawi khat chauh kan tawng ang. Ringlo mite chuan thih hnihna thih vawi hnih an chang bik dawn a ni tih kha kan hmu thei bawk a ni. Leh a dawt leh chuan vantirhkohtei thlarau an ni. An inlarna a zirin mihring ang te, bawng ang te, sakei ang te a inlar chu awm teh meuh mai. Thlarau an nih tlat avangin keimahni ang tisa ang pu erawh chu an ni lo. Chuvang chuan vantirhkohtei thlarau an nih avangin time limit an nei ve lo a. Vawiinah America an awm a nih chuan nakin lawkah minute khat enge second khat chhungin i hnenah Burma an rawn thleng thei. Chu chu thlarau hnathawh dan boundary Time limit an nei ve lo. Chu erawh chu mihring nen danglam tak kan ni. Nichina kan sawi ang khan a vantirhkoh te hnuai chaw min siamna thenkhatah chuan thil tih theihna power ropui lutuk nei an ni. Chuvang chuan mahse hei kan hriat reng tur chu power an nei tih avangin ringtute tanah chuan an hlauhawm chuang lo a ni. Aw nakinah sual thu kan en hunah kan sawi leh ang a. Avang chu thil tih theih nan neih hi Pathian pek a ni a, Pathianin a tirhnaah chuan hneh tak an ni. Chumi avang chuan Psalm ziakah te pawh vantirhkoh te u, a thu ngaithla a, thil a thu zawm thin te u, chakna ropui te u tiin a lo au chhuak hial a nih kha. Tichuanin an inthlah pung thei lo hei chhinchhiah bawk ang. A vang chu Lal Isua ngeiin nupui pasal a neih dawn si lo, vana vantirhkoh te ang an awm zawk dawn a ni a ti. Dawnah Pathian thu kan zir a, hemi thu kan zir laiin tlemin kan kal kawi deuh hlek a, le unaute u, vawiinah hian kan u leh nau, kan nu leh pa, kan nupui fanaute Kan pi leh pu te thi tam tak an awm tawh ngei ang. Amaherawh chu lungngai suh ringtu i nih chuan nakinah vanah kan la awm leh dawn a, kan la inhmu leh dawn a ni. Chu mi hunah chuan nupui pasal a awm tawh lo vang a, vana vantirhkoh te angin inhmangaih tlangin hmangaihna in kan lengza dawn a ni tiin ka zirtir a. Amen Amen an tia then khan inkhawm kan bang chiah a, putar pakhat nikum lawka a nupui kha lo ti thi lo niin ka hnenah rawn kal vang vang a, min rawn chibai pahin Pastor, kei chu i thusawi kha an Amen dual dual nan kei chu tha ka ti hauh lo. Eh, ka pu eng a ti ta nge nia ka ti. Eh, nikumah khan ka nupui a thi a, Ka nupui a thih hnuah khan ka inhnemna ber chu nakinah van ramah kan la inhmu anga hlim takin inhmangaih takin kan awm dawn a, a va nuam dawn em tiin thih te hi a chang chuan ka nghak hlel a, ka nupui hmuh hlan kha ka nghak hlel. Amaherawh chu zanin a nupui pasal awm tawh dawn lo i ti sia, ka nupui ber mai ka nupui anga ka en ka hmangaih a kha ka nupui pasal a nih leh theih dawn si loh chuanin kei chu vanram kal hi ka chak lo ta riau mai a ti a lungngai ti tih ta mai a ka ngaihtuah a ka ti zawng ngaihtuah chuan ni ve tak mang e aw ka ti mahse kha kha zanin a ka sawi duh chu nakinah chuan hmelchhia hmeltha pawh Vanah chuan hmangaihna mitin kan in en tawh dawn a, hmelchhia hmeltha kan tih te hi e kan mit vang mai mai a nia. Chuvang chuanin hmelchhia hmeltha kan tih hi Pathianin hmelchhe bik hmeltha bik a siam a ni hran lo a, a entu mit a zir zel hi ni. Zanana i nupui, i pasal, i ngaihzawng kha i mitah chuanin khawvela hmeltha ber a ni maithei a ni. Hmangaihna mite en chuan amaherawh chu midang tanah chuan khatiang kha a ni leh hauh lovang. Chu kan sawi tum chu Pathian hmangaihna kan khah tawh dawn avangin he kan hmel hian kan that leh that loh lam kha a hril dawn lova, kan chhungril nun hmangaihna thinlung nena kan inpawh tawh dawn avangin kan hmel tha vek dawn tihna a ni. Zaninah chung hmeltha zingah turah chuanin leia hmelchhia ti an koh te hi kan van nei phian mai theihna te ka ti thin a. Hei rawngbawlin ka kal zeuh zeuh a chang chuanin kan nu ho hi an frank thei khawp a, lian lianhna khaw thara rawng ka bawl lai phei chuanin nu ho a rawn intel tual a, ka ka haw tur kha min tlah min thlah pahin tah chuanin enge an sawi tih chuanin U Tluang haw miah lo la thil hrilh duh che kan nei an ti. Enge ni thil pawimawh tak an sawi dawn emaw tih nak laiin enge ni an sawi ula ka ti. I maw i rawn thlen hlim crusade neih dawn a ni khat ni kha chu i thau ve si. Hnung lam atang hian i dul te hi a lang pha a, i hmai a puar si. Hmelchhia che hi kan ti em em mai a, kan kan nui nang lah chuan i hre der si lo a an ti. Amaherawh chu maw, kar khat Pathian thu kan zir a, kan han piang thar a, Pathian hmangaihna a min han chhun khah chinah chuan i hmeltha lutuk hi kan buai tawh a nih hi a ti. Kan nui kan nui a. Zaninah nula leh tlangval tan pawh hmelthatna chu enge tih chu Pathian a ni. Hallelujah! Chuvang chuan Pathian i neih phawt chuan i hmeltha dawn a ni. Pathian i neih phawt chuan miten an ngaina dawn che a ni. Miten an hmangaih mai dawn che a ni. Miten nupui pasalah an awt mai dawn che a ni tih hi zaninah ka fuih duh bawk che a ni. Le, vantirhkohna tam lam hi engzat nge? A then chu la ka hre lei nem ka chhiar kher kher lo an ti a, a ni mai thei tu man kan chhiar si se lo ang. Mar chu Bible in min hrilh chhiar sen loh an ni tlat mai. An tam lam chu a sang a sang hmun sang tam tak a ni tiin thu puanah min zirtir. Tichuanin vantirhkohte chanchin an khaikhawm ta ila. Vantirhkohte chu Pathian siam an ni a, vantirhkohte chu Eden ah an cheng a, van Eden Tichuanin vantirhkohte chu chhiar sen lo a tam an ni a, chutiang dinhmun an ni. Tichuanin vantirhkohte hnathawh tlemin i en leh teh ang. Vantirhkohtena hnathawh tura Lalpan a tih chu khatna Pathian chibai buk fak chawimawi an hna a ni. Tichuan Pathianin a tul hunah mite tana thawk turin Pathian mite tana thawhsak turin a tir chhuak thei. Chung chu Bible-ah tam tak kan hmu bawk. Chutiang bawkin Pathian thuchah kengtuten ni. Gabriel-a kan tih hi chanchin tha mihring tana va sawitu ber kha a ni. Chutiang deuh chuanin Pathian hremna thlentute pawh chang chuan an ni ve leh ta a. Thupuan kan en chuan berhbu pasarih te, tawtawrawt pasarih te kan hmu ang. Lei chunga hremna, Pathianin hremna hnuhnung a rawn thlentir hunah khan vantirhkohte hi a hmang nasa dawn. Tichuan Pathianin mi thianghlim lawr kan tih, he mi tuna rapture kan tih, mi thianghlim lak chhoh ni lo, mi thianghlim lawr hi a hran lawm dawn a. Chu mi huna mi thianghlim lawr tir tur chuan Pathian a vantirhkohte rawn tir leh bawk dawn tih kan hmu a. Tichuanin thlarau lam indonaah hian vantirhkohte nen an tel nasa. Mikaela te, tichuan Dragon leh Mikaela a indo tih te, hetah thupuan bung 12 te, Daniela bung sawmah te, Daniela tawngtaina chhang thei lo tura Setana tihbuai lai khan Mikaela'n a han do sak a, tichuan Pathianin tawngtaina chhang thei turin mal a rawn sawm leh tih kan hmu. Chuvang chuanin Pathian hian vantirhkoh hi a mei meiin a siam hlawm lo va, nihdan a pe vek a, chhawrna tur a ruahman vek tih kan hmu. Tichuan chhandamna an hlim em em a ni. Zaninah pawh ka dam chhunga kei pawh ka hlimna ber thin chu nge tih chuan tuna a thusawi chiah hi ni. Pathian vantirhkohte hmaah chuan misual pakhat sim chungah an lawm thin a ti. Zana misual pakhat sim chungah hian vana mite a tih hian vantirhkohte Pathian telin an lawm thin a ni. Bawngkia kha Africa ramah rawngbawlna ropui tak mai a neih hnuah khawvel ram hrang hrangah a zin a. Chungah chuanin zawhna an zawt a, Bawngki, khawi lai nge i zin tawhna, i kal tawhna, i nunah i hlimna ber min hrilh rawh an ti. A interview tu ten an ngaihdan chuan London hotel khum dup nuam tak takah te leh America rama zinna car nuam tak taka chuan te leh khawvel hmun ropui a fan te kha a sawi chiam dawn emaw an ti a, mahse a lo ni lo. Chuta sawi chu khawvela ka hlimna ber mai leh ka lawmna ber ka ka tana hun chhinchhiah tlah chu maw? Africa mi, mihang, midum, mitbawk lik lek, mit ek tam pir per hovin a Chhandamna kan han sawi a, Pathian Thlarau Thianghlimin hna an thawk a, chhandam an han ni a, an hlim lutuk leh an lawm lutuk a, kut an phar a, Lalpa ka lawm e ti a, an mittui far zawih zawih hi ka hmuh hian chu chu ka hlimna ber a ni. Tunah pawh hian chu chu min tihlimtu ber a ni tiin interview te hnenah khan a sawi an ti. Zainah pawh nakin zelah ringtute kan lawmna tak tak a famkimna lawmna vawrtawp kan tih lo thlenna hi e. Pathian malsawm hmuh theih malsawmna var kan tih mai, in leh lo malsawmna ah mai ni lovin he thlarau bo chhan chhuahna ah hian lawmna kim a awm a ni tih hi zaninah ka hrilh duh che ni. Chu chu nakinah a takin ila feel chho zel ang. Hmanzana kan zawh khan inkawm hona kan nei a, ka testimony pakhat ka sawi a, chu chu kan sawi chhawng duh a. Ka thin a, Rakhine ramah in sawmruk vel khua lekah camping nei turin kan kal a. Sipai min man a, silaiin min tin a, an officer phei chuan, captain phei chuan silaiin ka chalah kah tumin min tin tawh. Mar chu Pathian Thlarau Thianghlimin hna thawk a, hlauhna chhe te pawh ka nei lo. Stephen-a lungin an deng a, an deng ruih ruih a, a dengtu ten an a awm mang e an tih lai a, Stephen-a'n ka pa an sual hi ngaidam ang che ti a thlamuang taka sawi thei ang khan Thlarau Thianghlim pawl tharna khatah khan ka chang nasa a. Lawng a awm te khan lo khur zawk a, tichuan hlauhna nei miah lovin min chhuah leh a, marawh chu i rawn let hunah ka rawn hawng a ni tih tari min pu rawn ti a. Lawng kan thleng chu an beng che em, silai ten an sawh che em, an kah hlum hial che hi kan ring asin tiin min lo zawt a, engtin mah min ti lo, Pathian in min awmpui alawm tiin ka chhang a, anni pawh lawm takin an lo awm a tin lawngin kan kal chho leh ta, chuta tanga darkar nga li vel kan kal hnuah te thin chu kan thleng a. Chah chuan Pathian in hna lo thawk a, curfew lai a ni a, chutianga dar ruk atanga zing dar zan dar ruk atanga zing dar ruk thleng vawi khat mah pawn chhuah awih tawh loh tih kha a ni. Mahse, An yuah te chi keini lamah chuan Mizoram lam hriat Thiam zawng chuan VC kan ti ang chu. An VC ka ko a, khawngaih takin i khuah rawngbâwl min phalsak rawh. I khua ti chhe turin ka lo kal lo. Lal Isua Krista chanchin ṭha riangvaite tana saltang chhuahna, thlarau chhandamna chatuan nunna in neih theihna turin Tahan aṭangin kartel thangin ka rawn kal a nih hi. Chuvang chuanin rawngbâwl min phalsak rawh tiin ka dil a. Tah chuanin kha an khawlal kha zurui phel phual a ni nain Pathianin hna thawk a mi en a, Umm, nang chu ka phalsak ang che. I duh tawkin zan dar 12 thleng pawh thu sawi rawh, tuman an tibuai thei lo ang che. Keimahin ka phalsak che a ni. A rawn tibuai che nih chuan keimah min hrilh rawh a ti ta. Mandat kan an lo sa sa bawk a. Tichuanin Zing dar riat atangin tlai dar li, dar nga, dar rukah chaw kan ei a, dar sarih kan lut leh a, zan dar kua thleng thla khat chhung Pathian khawngaihna zarah Kawlho Buddhist karah rawng kan bawl a. Chutah chuan Pathian a mak zia chu harsatna hmunah khan a ni Pathian ropuina lang tih ka hmu chiang lutuk a. Chutianga harsa taka kan thleng chu Lalpan mal a sawm a, mi za chuang camping kal kan nei a ni. Tichuanin ringtuten rawn tang a, pawisa an rawn thawh khawm a, vawk te kan talh a, kan ei vut vut mai a. Tichuanin kan han zo chiah chu mi sawmruk kan sira luiah khan baptisma keimah ngeiin ka chantir a. Ka sawi tum chu khami nia ka hlim dan kha vawiin thleng hian ka rilru ah a la thil. Khami ni a lawm avanga thlarau bo chhan chhuah te hmel ka hmuh a, ka khawngaih si, ka lawm bawk si a, ka mittui kha zak vawiin thleng hian ka la theihnghilh ngai lo. Chu mi a rawngbâwl tura min nawr kaltu atana Pathian e hmanraw pakhat chu kum 70 pa hi a rawn ding a. Zirtirtu, Speaker, thil sawi duh ka nei a ti, enge sawi rawh? Engah nge nikumah khan in lo kal loh? Nikumah rawn kal ni ula, nikumah khan ka nupui a thi a maw? Ka nupui nen hian vanah kan awm tlang tur a ni. Mahse tunah chuan a ni meidil ah kal dawn a ni Buddhist a nia. Kei tunah Lal Isua Krista chhandamna ka chang tawh. Engati nge nikum a in lo kal loh tih khan mi rawn kuah a, rawn tap zawih zawih mai. Ka mitthla hian la awm reng. Zaninah thlarau boral tur ta i mittui seng ve ngai tawh em? An kalna tur hi ngaihtuahpui ngai tawh em? He khawvela hrehawmna kan tawrh mah, rilṭah mah hrehawm kan ti a. Nakin an tawrh tur chatuan hremhmun mei dil hi ngaihtuah chhin teh. Tuna ka ngaihtuah mai pawh hian kei chu ka awm ngam lo, ka en ngam lo. Chuvang chuanin Juda khan mei ata chhan chhuak thuai rawh u a ti. He an dam lai, he an hringnun chan lai chauh hian a ni i chhan chhuah theih, kan chhan chhuah theih chu Pathian thuin. Zana Blessing Family kal tlanga zana crusade kan an buatsaih te hi Pathian tan mai ni lo keia tan pawh hian khawvela nuam ka tih ber mai leh ka chak ber mai a nia. Nuam hi ka ti hep hep a ni keimah ah chuan nangni chu ka hre lo. Chuvang chuan zaninah thlarau indona ah kan lut a. Satanan kan mit min tih del sak a, khawvel reilo te nawmna ah thalai rual te min tlan tir a e. Nakin tur hi kan ngaihtuah pha tawh thin lo mi tam tak chuan. He khawvel kan dam chhung hi kum 80 chakna avangin niang a ti Bible in. Chatuan erawh chu e chatuan tur a ni ngaihtuah rawh tawp ni nei tawh dawn lo. Chatuan atanga he kum 80 kan dam chhung hi han dah la e ṭhiau hmawr tiat chhut det pakhat ai pawh hianin kan hun hman hi a tlem zawk a ni. Chuvang chatuan sei tur ngaihtuah lovin kan dam chhung tawi te a nawmchen a, khawvel a tlan a, Satan a hnung zui a, duh duh a nun zalen taka awm hiau hiau nuih uar uar ringawt hi kan dam chhan a ni lo. Chuvang chuan Pathianin he indonaah hianin heng thlarau sualte inrawlh tlat avangin Korinah tirhkoh Paula chuan an mitte a tihdel sak a ti. An chhia leh tha hriatna te a tihdel sak a a ti. Zanah hian tak takah chuan Pathian hmangaihna hi ropui tawh tel nun nen hre lo turin. Satanan kan mit min tihdel sak. Zanah pawh he crusade ah hian kan duh dan chuanin aw online tang na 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 chuan mi tam tak hian ngaithla se kan tih laiin a then chuan Satana bumna avang te a nih thei a, mahni hna tulna avang te a ni thei a, ngaihsak lo te pawh kan awm mai thei. Marawh chu e kan tan kawngkhar a nih hun i thih hnuah chuan inchhir mah la a theih tawh lo. Kristian ti duh dah leh Kristian te sawisel reng mai, Bible sawisel reng mai. Voltaire-a khan a thih dawn khan aw ka kalna tur hi hetiang hi tih hre sai la chuan Bible te kha ka lo sawisel lo tur Isua te kha ka lo ring ve tur hi nia tiin a inchhir thu a sawi ang ti. Zana nakinah maw i nun a tawp dawn meuh chuan i kalna tur hi i la hmu dawn a, a hnaiah chuan i hlim ang em? Pathian chhandamna changtute Dial Modia te erawh chuan a thih dawn a tawng hnuhnung berah chuan aw thihna hi hetiang a nih chuan a va nuam dawn em an ti hep hep mai a ni. Chu chu ni ve thei a ni zaninah. Chumi vang chuan zaninah hian he kan zirlai tur hi a tawp thlengin ngaithla rawh. Zan khatah darkar hnih darkar thum bak hei kan sawi lo. Mite chuan an nun thapin he chanchin tha hi an ngaithla a. Muslim ramah chuan thih huamin he chanchin tha hi an buaipui a. Keini chu kan zalenna vang hian Satanan kan zalenna hi sual khuh nana a chang chuan mi hman sak fo thin ni te pawh hian ka hre thin a ni. Leng pawh se kha lam chu dah tha phawt ila. Le chhandamna vantirhkoh te an hlim thin, Pathian a hlim thin tih hi lo chhinchhiah la. Nakin zelah pawh ringtu i tih tur hmasa ber chu thlarau bo chhandam, thlarau bo tana thawh, thlarau bo tana tawngtai, thlarau bo tana i sum leh pai i theihna zawng zawng sen hi i tih tur hmasa ber a ni tih ka chah duh che ni. Le Lal Isua Krista lo kal leh hunah vantirhkoh ten rawn tel ve ang. Mikaela hoin Lal Isua Krista hi he khawvelah thir tianga rorel turin a rawn kal dawn. Bethlehem-a nausen inngaitlawm tak mai ben pawha engmah sawi lo dawhthei taka awm ang kha a ni tawh dawn lo. He hmunah chuan thir tianga rorelna kenga lal thut phah var hma a thuang a, ringlo mite zawng zawng chumi hunah chuan an rawn tho leh ang a, thupuan bung 20 lo chhiar rawh. Setana pawh lei lawt ata kum 1000 an dah ata kha an chhuah lawk anga a rawn chhuak anga. Chumi hnuah chuanin rorelna hma rawn ding anga leilung siam tir ata khawngaihna hun nakin hun lo la awm tur zawng zawng a ring lo mite thlarau tuifinriat a thi khawih a thi pawh kha Lalpan a rawn tir chhuak ang. Hremhmun a mi pawh a rawn chhuak ang. Chutah chuan tuna Thil tisual tur vantirhkoh kan chhui tur Diabola leh a hote zingah i tel chuan chung mite nen chuan chatuana mei leh kat meidilah chuan pahin an awm. Chu chu thihhnihna chatuana Pathian nena inthenna a ni tawh dawn a ni. A rapthlak lutuk. Chuvang chuanin zaninah he chanchin tha i ngaihthlak theih lai hian i hun kha Pe hram hram turin ka ngen nawn leh che ni. Hmania ka sawi zuk tawh. Thingtlang a rawn kan bawl laiin nu pakhatin a fapa eh a naupa rawngbawlna rawn tel turin chhandamna a chan theih nan a duhsak lutuk. Ka u, lungngai suh, Pathian thute chu ka duh duh hunah ka zir thei alawm ti sam et mai a. Crusade kan an zo a kar khat hnuah chuanin khawi nge tiin ka haw hma khan khawlaiah kan vak kual a, nu pakhat a rawn kal a, a rawn ding chat mai a. Eh, Pastor, ka nau ka sawi kha i hria em? Hria e, eng nge ni ta? Ka duh duh hunah Pathian thu chu ka ngaithla thei a tia maw? A nunna hi hre lo lutuk. Tunah accident a thi asin. Meidil a kal tur hian mi vel tap nasa lutuk. A taksa te chu thi tur vek kan ni a, a kal hma leh kal hnung kan awm a ni mai. Mahse thlarau nun ka ngaihtuah hian e, na ka ti lutuk a, ka tap lo thei lo tiin mittui tla kuang kuangin a rawn sawi. Zaninah pawh kan thian, kan laina, kan u leh naute an dam lai chuan engtik hunah nge ka kal dawn an an hre lo. Ka duh duh hunah Pathian thute ka ngaithla thei lawm ti a pawlawh taka inngai kan awm mai thei. Chung mite chu lo hrilh rawh. I duh duh hunah hian Pathian thu ngaihthlak theih lo a nia. Duh duh hunah hian chhandamna thu te a ngaihthlak theih lo a nia, Lalpan hun min pek loh chuan tih hi zaninah kan sawi leh duh a ni. Le vantirhkoh te nihna nichinah khan kan sawi nual tawh a, thlarau an nia, thi thei lo an nia, engkim hrian an ni lo. Hei tak hi ka emphasis duh chu Setana hi a chang chuan kan ngai ropui lutuk ang tih ka hlau thin a. A vang chu Setana hi engkim hria ni lo. Setana hian i rilru leh ngaihtuahna te a hria i ngai palh ang e. A hre reng reng lo, nangmah ina hriat tir i phal ngawt a nih loh chuan. Chuvang chuanin kan hmalam hun te hi Setana'n hriat theihna a nei reng reng lo. A vang chuan mah hi vantirhkoh kha a lo ni tawh thin a, Pathian hian siamna ah Pathian anga engkim hria ni ve lo. Chu chu lo chhinchhiah tlat rawh, nakinah Setana i ngam theih nana ka hrilh duh che ni. Thil tih theihna leh chakna nei an ni. Thlarau nih tlat avangin Lalpan chakna an thuam tlat. Pathian rawngbawltute an ni. Ringtute an tanpui thin. Pathian chibai buk leh fak leh chawimawi khan hna a ni. A inthlah pung thei lo. Helaia kan hriat tur chu ka sawi nawn leh duh chu vantirhkoh te hi biak emaw chibai buk tur an ni lo. Chuvang chuan a chang chuanin Pathian ai hian vantirhkoh te hi kan ngaisang tih ka hlau thin. Tunah then vantirhkoh inlarna ka hmuh tih te an awm e, an lo hmuh pawh aniang. Marawh chu vantirhkoh an hmuh ai khan Pathian an hmuh hi a pawimawh zawk. Vantirhkoh te thuan ngaihthlak ai Pathian thuan ngaihthlak, Pathian thuan zawm kha pawimawh ber zawk tih hi zaninah ka sawi duh a. Le kan sawi tum tak chu Kolosa ah tirhkoh Paulan vantirhkoh te biak lo tur a tih angin vantirhkoh te hi biak tum phet te kan lo awm palh ang tih kha ka hlauh vang a ni. Le thupuanah kan en chuan tuna kan sawi ang khan Pathian chibai buk zuk rawh tiin vantirhkoh pawn a sawi a ni. Tichuanin Mathaia bungli chang sawmah amah Lal Isua ngeiin Setanan a thlem khan heng zawng khawvel pumpui a hmuh tir a, heng zawng zawng hi ka ta vek a nia, chibai mi buk la ka pe vek ang che tih khan Lal Isua'n enge a sawi? Lalpa i Pathian chauh chibai buk rawh. Lalpa i Pathian chibai buk la rawng chauh bawl rawh ti. Zanah ringtu ten mi piangthar i nih hunah Lalpa chauh chibai buk ang che. Mihring pawh chibai buk suh. Vantirhkoh pawh chibai buk suh. Lalpa rawng chauh bawl ang che. Khawvel lam duh bawk, Pathian lam duh bawk theih loh, tuilai rapin awm theih loh. Ringtu nun fir kan mamawh tawh tunah hian. A lehlama helam pawh ngei thei bawk, lehlama helam pawh tel bawk. Khatiang ringtu kha englai mahin Lalpan a hmang tak tak ngai lo. A than pawn thang mawh deuhin ka hria. Chuvang chuanin Lal Isua pawn rawng in bawl dawn nih chuan Lalpa rawng chauh bawl ro a ti. Hotu pahnih rawng in bawl thei lo. Lehlam huain lehlam chu in ngaina tur a ni, in hmangaih tur a ni. Sum leh Pathian rawng in bawl kawp thei lo a ti hmiah mai. Hemi ka sawi hian i rilru a nih chuan Putluang ka sumdawnna ka chawl vek dawn mi? Ni lo, i sumdawn dawnna ber la, i sumdawnna kha Lalpa kut hnuaiah sumdawnna ni rawh se. Sumdawnna dik ni rawh se. Mi bumna sumdawnna ni suh se. Mite chhiatna tur ruihhlo vanga sumdawnna ni suh se. Tunlaiah chuan kan hausak duh lutuk a, pawisak pawh kan nei tawh lo. Tuna ruihhlo vanga harsatna tuar leh tuna ruihhlo vanga hausai tute nge? Ringlo mite an awm rualin ringtute kan tam tawh lutuk. Hengte hi zahna chang kan hre lo. Khawtlang lah hian a hausak tawh chuanin Pathian aiin kan hlau zawk emaw tih turin mi rethei chu kan khuata kan hnawt chhuak uai uai a, mi hausa thil ti thei deuh chu e kan han sawi ve tak na aw hnaiah a zo vek kan hnawt chhuak ngam tak tak lo. Chuvang chuanin zaninah ringtuten kan hriat tur chu Kan chunga thuneitu ber hi Pathian ni rawh se. Kan sumdawnna chunga thuneitu hi Pathian ni rawh se. Kan nun kawng tinrenga thuneitu ber hi Pathian ni rawh se. Chu chu Pathian rawngbawlna ropui tak a ni. Churang chuan Lalpan kan phak tawk leh amah ina rem a tih ang zelin rawngbawlna an kaisan tir zel ang. Amah chibai i buk ang u. Sumdawng mi kan awm mai thei. Ka tawng zeuh zeuh. Anni chuan min hmu ngai lo. Motor kan an chuang a, khua tang kan chhuak a, khawpui thenkhatah hotel kan an thu chiah hi. Beer nen, zu nen, nula nena. Thu a inlamin a an hmuh tawh lo a, Kristian a ni angem tia zawhna zawh tur hi ka hmu tam tawh. Zanah ringtu chu a mala awm pawn Pathian a be tur a ni. A huho a awm pawn Pathian a be tur a ni. A mala awm pawn a rinawm tur a ni. A huho pawn kan rinawm tur a ni. Vawiin a tlang mite mi tam tak Setana min bumna chu a huho ah biakinn ah hi chuanin kan ti tuau tuau a, kan inti phur thiam a, mal tlat kan dawl lo. Kan mal tlat chiah hian kan chher rup mai. America ramah pawh ni tho, kha lama ringtu tha leh thalai tha tak tak kha America ram kan han thleng a, tuman min hmu lo a, mahni pindanah kan han awm fal ta cheng a, Pathian duh zawng aiin Pathian duh loh zawng kan ti tam ta. Chu chu engvang nge? Pathian chibai kan lo buk lo. Pathian rawng kan lo bawl tak tak lo a ni tih a hriat ta a nih chu. Chuvang chuanin Pathian ṭihna kawngah intlansiak ang u. Lalpa ṭihtuten enge an chan tur thufingah te Psalm-ah te min ziah tir kha, finna te, hausakna te, chawimawina te, hlawmna te ni tih. I zawn i zawn hi maw Lalpa ṭihnaah hian a lo tel ve tih hi zaninah ṭhalai duh tak ka hrilh duh che. Ringtu duh tak ka hrilh duh che. Chuvang chuan mi khawvelin a ngaih theih ang hi Pathian a ngaih thei vek lo. Tunlaiah chuan a an duh dun loh vang hmiang enge keini nena sawi tur awm. An duh leh lo in ngaizawng sela, an duh leh mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhia pawh lo inei sela, an duh leh an nih ang ang kha kan pawmsak mai tur ni lo mi tia ngaihdan zau tak ni awm tak te hi piang nasa. Marawh chu Bible in mipa leh hmeichhia bak a siam lo tih hi lo chhinchhiah reng rawh. Chu chu Pathian thu a ni. Chuvang chuan mipa sia hmeichhia maw kan kan ni ti tlat hi kan nihna kan hriat loh vang a ni. Bual inah han inbual ila kan nihna chu keimahni a chiang lutuk. Mahse engvangin nge Setanan min bum a, kan nihna lo kha kan nihna maw kan ti phet a ni. Chutiang chiah chuan tunah piangthar lote mit Lalpan a tihdel leh dan chu piangthar awih si lo piangthar anga inlantir a inkhawm ve chuan ngaihtha ta mai mai. Ringtute anga zu leh sa a khawih loh chuan ringtute aiin ka fel zawk tia Pathian ram thleng tura inngai ta mai mai. Chu chu kei pawh ka lo ni thin. Pathian khawngaihna a zarah ka tleirawl atangin vawiin thleng hian hmuh theih sual kan tih zu leh sa ka buai lo. Chu chu ka pianthar hmain kei pawh ka pianthar har nan. Engah nge pianthar pianthar hi tul ka tih viau va le? Tuna ka sira thu te ai hian ka tha tawh zawk a nih si. Anni angin zu ka in lo va, anni angin tiang hian ka awm lo va. Keini chuanin pianthar pawhin zu in suh, zial zu suh, chumi sual ti suh min ti tho va, an ti tur min an zirtir zawng zawng hi ka ti lo vek a, engah nge pianthar kher chu ngaihna than tia thatna sualin a min lo buk tawh ka ni kep. Zanah chutiang chu kan awm teuh mai thei. Pianpui a mi tha hrim hrim te hi kan awm ve. Marawh chu kha kha i thatna kha Lalpan Thatna pawm lo tih erawh chu i hriat ka duh zan ina nakinah kan la zir zel ang. Ka duh tawk tawh aw. Le vantirhkoh chi hrang hrang te an awm ta a. Mikaela kan tih te Pathian ang, Gabriela Pathian mi, Seraphim mei alh, Cherub, Cherub, a hei hi Eden huan veng atana hman kha nia. Ramiela kan tih te, Sariela, Reguela, Rafaela, Uriel-a kan tih te, a tawpah chuan Lucifer-a hi kan luhchilh tur a nih avangin kan highlight deuh bik a. Lucifer-a hi vantirhkoh zinga chungnung ber chu ni lo. Vantirhkoh zinga an reng zawnga lal ber leh chungnung ber chu Mikael-a hi ni. Mikael-a kut hnuai thupekna hnuaia tam tak vantirhkoh te hi Lalpan a dah a. Hemi Lucifer-a erawh hi chu Pathian mawina a nih ang chiah hian Pathianin mawi tak mai a chei leh Lalpana a mawina tur atana a dah, a hlimna tur atana a dah, amah chawimawitu tur atana a dah a nih avangin ani hi chuan vantirhkohte chungah hemi Mikael ang em hi chuan thuneihna a nei lem lo nih niin Bible in zirtir a ni. Lehkha zawng kha vantirhkohte chungchangah kan duh tawk rih mai ang. Sana kan en deuh zeuh zeuh lawk ang e aw. Aw, dar riat leh chan ve. Zanin chu Pathian rem tih a ramri pelh lutuk kha chu nuam ka ti chiah bik lo va. Le, anih chuan enge kan zir leh tur? Sual bul kan tih chu nichinah thuak thuakin kan sawi tawh a. Chu sual chu engtia lo awm nge ni tih kan zir chiang dawn ta a ni. Vantirhkoh siam dan chu tam tak kan en tawh a, khami atang khan Pathian hian sual hi hranin a siam a ni lo va, amaherawhchu khami vantirhkoh a siam zinga Lucifer-a kan tih mawi taka Pathianin a chei a kha amahah chapona lo lutin chu chapona vang chuan enge lo thleng ta? Pathian laka helna lo thleng ta a ni. Chu tak mai chu sual kan tih tak chu a ni. Zana sual kan tih hian mi tam takin a kan hriat fuh loh thin chu entir nana nakinah kan en leng a, mi sual kan lo nih chhan pawh kan en ang a. Tunah sual kan tih hian kan mitthla ah chuan lung in tang te, police ina convict an lak a, lung in an dah te, nu leh pa ti buai reng mai te hi misual hmuin kan hmu a, mahse inkhawm tang tang a, khawvel thilah pawh thil ti sual lo zu leh hmaw fil hi chu mi tha niin kan ngai thin a, amaherawh chu helai tanga kan hmuh theih chu he mi misual leh sual lo tehna hi mihring kan teh tur ni lova Pathianin engtin nge a teh tih kha kan hriat pawimawh ta a, chu tak chu kan nihna zanina kan hai chhuah tur pakhat chu ni. Le Pathian ina Lucifer-a paihna chhan zingah khan he thu hi Isaiah min zirtir ta a. A bik takin keia ka hmang a, Pathian chunga a helna kan hmu a. Vanah ka chho vang a, ka lal thut phah ka chawi sang ang. Tichuan, inkhawmna hmar tawp retah te ka thu ang. Tichuan, chungnung berah ang maiin ka awm ang, a ti ta a. Chutah chuan sual kan tih lai taka chu enge kan tih chuan hetia kan en mai chuan Lucifer-a hi a ngaihtuahna in chutiang chu a lo ngaihtuah ta a, awm thei tak tak sela chuan a tan hian a va tha dawn ve ka tihpui thin. Zawhna ka zawt thin a, tuna Lucifer-ana a ngaihtuahna keia Ka Pathian erawh a dona ni tlat si, ama tana a ngaihtuah hi a tha em ka ti a, then chuan tha lo an ti a, chen chuan tha an ti a, ama tan chuan a tha a ni. A duang hian awm thei ta sela chuan Pathian chungah a han awm ang a, chungnung bera Pathian ang tlukin a awm ang a, a nihna kha amah leh amah inkaisan tir a ni ang a, tan chuan lutuk a ni. Amaherawh chu enge sual ni ta? Nichinah khan kan sawi tawh Lal Isua ngei Lalpa i Pathian chu chibai bukna a rawng chauh bawl rawh ti ni. Chuan Pathian chu Pathian dik a ni a, Pathian fel a ni a, amahah thil tha lo reng reng awm lo. Chuvang chuan Pathian chu engkim hria a ni a, a taka ral thuam nena a chet vut vut hma hian Pathian chuan Lucifer-a rilru a hre tlang. Tah chuan Pathian aia chungnung zawm a duhna tak, a chapona taka kha helaia tlak chhan bulpui sual kan tih chu ni. Sual kan tih hi Greek tawng han haw ta, hamartia tih te, parabole tih te an hmang thin a. Chu chuanin sual tih hi a tifiah khawp mai. Tichuanin thawnkhat zawna bungli lamah kan en chuan sual chu dan chhiatna a ni a ti a. Helaiah pawh hian Pathianin Lucifer-a kha amah a chawimawi tur leh ama tana a mawina tura siam a ni. Chu chu Pathianin a dah dan a ni. Maru chu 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 Lucifer-a'n amah chapona lo awmin chu mi duh tawk loin Pathian anga awm a tumna, Pathian aia inchawisan a tumna taka kha dan a bawhchhiatna sual lo chhuahna chu a ni. A pahnihna Ezekiel-a'n ti hian min zirtir a, Pathian laka chapona kan hmu leh ta a. Tah chuan Pathian hian Lucifer hi a chei ropui em em mai a, lunghlu chi kua a a chei a ni. Sardine, topaz lung leh diamond, beryl, onyx, jasper, sapphire, samag, ragdin, carbuncle heng hi an sawi danin A hun laia Aikawpta rama leh khawvela lunghluman to to te an ni tih kan hmu a ni. Chutiang chuanin Pathianin mawi tak maia a chei kha a ni. A hnuaia kan en leh chuan i mawina vanga lo chapovin i ropuina. In i finna chu ti khaw lovin leiah ka paih che a. A rawn mawi tak avang khan a mawina Lalpa kha chawi mawi tawh lovin chapo nana a hmang a, Lalpan finna pek te kha amah do let nana a hmang a ni tih kan hmu. Chu chu khawiah nge kan hmuh tih chuan Jakoba bungli chang ruk kan en chuan Pathianin mi chapo te a do dal a ni a ti. Le chapona Pathian do dalna kha helaiah pawh kan hmu leh ta a ni. Le helai taka ka sawi duh chu ringtute nakin kan kal zelna turah he mi Setana tlak chhan chapona hi chu chiah chu ringtute kan tlakna tur a ni tih hi chhinchhiah rawh. Chapona kan tih chu Pathianin a ngai pawimawh em em mai a. Tah chuanin chapona kha a tlak chhan a ni a, Pathian laka helna kha a tlak chhan a ni bawk a. Chutiang chuanin Pathian lal thutthleng a han chuhna kha tlak chhan a ni a, chu zawng zawng lo chhuahna bulpui chu chapona a ni. Jakoban Pathianin mi chapo a do dal a, inngaitlawm te erawh khawngaihna tam zawk pe thin. Thufingah chuan thinlunga chapo apiang chu Lalpa tan a tenawm a ni. Chapona chu boralna hmaah kal a ni. Rilru intivei chu tlukna hmaah. Chu zawng zawng chu tunah Setana chungah, Lucifer-a chungah khan a thleng famkim vek a ni. Chumi avang chuan ringtu kan nih hian kan tlakna hmasa ber thin chu chapona hi ni tlangpui. A tlangpuiin ringtute tlukna chi thum lian deuh deuh theologian hoin an sawi awm a, chu chu lo fimkhur rawh. Pakhatna sum leh paiah, pahnihna nula tlangvalna hmeichhiat mipatna, pathumna chapona hi ni tlat mai ni. India rama Evangelical Fellowship pakhat dintu mi ropui tak mai kha kum 70 thlengin rawng a bawl a, kum 60 velah khan enge a tawn tih chuan a rawngbawlpui nula no nal tak mai kum 60 mi nen khan an che sual a. Chutarang chuan a rawngbawlna pawh kha hmingchhia a, khami a rawngbawlna pawh kha tla hniam hle a. Khawvel atangin lehkha dawn a dawng chur chur mai a. Chuta an zawhna tam ber chu engvangin nge hetiangah hian i tluk theih tih khan zawt an zawhna tam khawp mai. A pawi tak tak a ni, khawvel an tap a ni. Le chutiang bawk chuan zaninah Chu mi Setana thanga kan awh lohna turin Setana hian a tlukna ngai chiah, Pathian laka tlakna ngai chiah hian keini ringtute pawh hi min tlak tir leh hi a tum ber a ni fo. Ani leh chapona chu enge ni ta ang? A, kei chu ka chapo hleinem, kei chu ka inngai tlawm alawm, tih chuan tawngka chuan kan sawi theuh ang. Amaherawh chu chapo kan tih chu eng ang rilru pu nge? Ti hian ka sawi thin. Entir nana kohhran pakhatah in lo lawi tlang a i thiante nen. Nang chu lehkha thiam fal tak mai i ni a. Khawtlang leh kohhran pawhina an ensan che leh an duhsak che i ni ngawih ngawih a ni. Chutah chuanin i bula mi lehkha thiam lem lo, kohhrana pawh inhmang lutuk vak lo te kha a rawn inkhawm ve tan a. Tichuan inthlan a lo hun a, kohhranah chuan inthlan te kan neih thin hi. Chutah chuan i hming pawh nominate ah tel, i bula thu pa pawh kha nominate ah tel ve ngei a. Maru chu i rilruah chuan, Ekhai, ka bula mite chu khawiah mah hian a tling dawn lo, ka hming khi en teh. Kei min thlan loh chuan tu nge he kohhran ah hian thlan tur awm chuang ang? tih kha i rilruah lo awm ta, i sawi chhuak miah lo. Maru chu in an thlang ta tak tak a, i bula pa kha tling ta thut mai. Chutah chuan i la sawi chhuak chuang lo, i thinurna pawh i la ti lang phal lo. Mahse i rilruah chuan he pa hi mawn thlan a, engah nge kei min thlan loh tih zawhna kha i neiin ka ring. Chu tak chu chapona kan tih chu ni tlat mai ni. Chapo kan tih avang hian mite hma thaw pur pur, mite va hau pung pung khi chapo an ni hmasa lo. An thinlung an chapo daih tawh a, chu chapona chu ka ah takin a rawn ti chhuak thin a ni. Thinurna kan tih pawh hi hetah a ur hnuah chauh ka in a sawi chhuak kut a rawn tel nghal thin. Entir nana i thiannu kha, Ui, Mami ka hmangaih lutuk che tiin i beng chawrh thei lem lo ang. Hetah huatna a lo awm hmasa daih. Chuvang chuanin chapona kan tih hi thinlung lam a ni a. Chuvang chuan Lalpa chuan thinlung lam hi a en thin a. He Lucifer-a chungchangah pawh a thinlung ngaihtuahna chapona avangin Pathianin paihthla. Tichuan ringtute pawh Lalpana min kan nuna harsatna a thununna kan tawhna thin tur chu he chapona sualte hi tel a ni. Chuvang chuan chapo apiang chu Lalpa tan tenawm a nih avangin Lucifer-a chapo atang chiahin Lalpa tan mi tenawm, misual a rawn ni nghal. Chuti a nih chuan, a nih chuan eng angin nge Setana kan tih hi engtin nge a lo awm? En leh lawk a. Lucifer-a chu Setana lo nih dan Pathian hremna kan en ang. Pakhatna ah chuan Lucifer-a tih chu a tirah chuan Morning Star emaw Varparh zinglam fapa Pathian mawina Pathian thu awih lai chuan Chutia Pathian ah chapona leh Pathian dohna nei atang chiah chuan Setana tih hming Aramaic tawng opposing of God, Pathian dotu tih hi a rawn nei ta a. Tichuanin Hebraiah pawh accuser, mi hektu tih te a ni. Tunah Setana hnathawh hi tam tak sawi tur a la awm a, zaninah kan sawi seng lo ang. Tah chuanin chu Setana chu Chutiang a lo nih hnuah enge a sual rah a seng tih chuan Tartarus an tih khuarkhurum mah paih thlakin a awm a ni tih kan hmu. Hebrai Bungli chang 13 kan en chuan a chanchin kan la thlen tur a hmaah chuan keini chu saruak leh inhawngsa kan ni. Pathian chu awpni science engkim hria a nih avangin Kha Lucifer-a khan amah a do, amah ah chapona a awm a, chu tak mai chu Pathianin a hmuh avangin van ata a paihthla ta a, a paihthlak veleh Lucifer-a ni tawh lovin Setana a rawn ni ta a, chu Setana chu a thuihhruai thenkhat te chu khuarkhurumah Lalpan phuarin a dah rih a, a thente chu zalen takin he khawvel tirhkoh Paulan he khawvela thuneitu a tih, thlarau sualte a tih ah khan an chang a. Chuvang chuanin tuna Setana kan tih te, ramhuai kan tih zawng zawng te hi a bul chu heng Lucifer-a leh a hote atanga rawn intan an ni tih kha ka han sawi zau leh duh a. Chuvang chuanin A Lucifer-a sualna in a nghawng tak a chu Diabola an leh Setana an tih chu khawvel zawng zawng bumtu chu an paih thla a, leiah an paih a, tichuanin a tirhkohte pawh an paih a, a ti, a tirhkohte a hnung zuitute tihna a ni. Chuvang chuan zaninah nang leh kei Mihring bawhchhiat hnu mihringte zawng zawng hi Setana hnungzuitute, Setana hote, Setana fate Pathian mithmuah chuan kan ni vek tawh. Chu mi avang chuan piangthar lo i nih chuan meidil ah i tla dawn a ni tih kan sawi duhna chhan chu a ni. Engvai kan sawi theih Lalpan Setana leh Diabola leh a ho khawvel bumtu chu a ho a tirhkoh te nen meidil ah a paih dawn tih sawi lo. Kei a sawi a ni lo. Chuvang chuan mi tam takin, A kei chu ka tha em ai, kei chu thil ka sual ngai lo, kei chu Pathian min ngaidam ang, kei chu meidil ka tla lo vang ti te pawh an awm thin. Mahse, an ngaihdan a ni. Pathian ngaihdan a ni em? Zana i nihna hre chiang tur chuan Pathian hmuh dan hi hriat chian a ngai. I ngaihdan chuanin thil tam tak i ngaihtuah thei. Amaherawhchu chu Pathian hmuh dan che pawimawh ber a ni. I chunga roreltu tur pawh Pathian, meidil thlaktu chu che pawh Pathian, vana kaltir chu tu tur che pawh Pathian a ni a. Chuvang chuan chu i nihna chu nangma ngaihdan kha i nihna a ni lova, Pathian hmuh dan khi i nihna dik tak a ni tih zaninah ka hrilh duh che a ni. Le, vantirhkoh te. Nihna hmasa kan en chuan tha famkim finna khat, mawina khat an nei a, kha kha nichinah tam tak kan sawi tawh avangin kan hun a tlem a kan kalsan duak duak ang a. Tichuanin i tha famkim siam a i awm ata nangma khawlohna a awm hma lo zawng tiin a lo sawi leh ta a. Tichuanin Setana kan tih chu Lucifer-a a ni a, Lucifer-a atangin Setana hming a rawn pu a, dodaltu thlarau sual tih kha a rawn chhawm ta teuh mai a ni. Tichuan Bible-ah hian Setana hming hrang hrang hi kan hmu a, heng zawng zawng hi an ni a, nakinah note ka la thawn dawn chuan in lo zir chiang leh dawn nia, thusawi tur a tam si a. Chuvang chuanin ram huai kan tih An nihna leh an thil tih chu eng nge tih chuan duhthlanna an nei a, an tawng thei a, anmahni inhriat chianna an nei a, tichuanin Pathian fa, fapa an nih nih an pawh an inring ve thei a, tichuanin emotion an nei a, inpawl ho theihna an nei a, thurin te an nei ve a, tichuan chakna te an nei a, tichuan mi thunun theihna te control theihna power te an nei ve. Mahse he control nei ka sawi ang khan nangmah ina yes i tih loh chuan a ral atangin a control thei lo che. Remote control angin a control thei lo che. I thil hmuh hmang te, i beng hriat hmang te, i rim hriatna hmang tein an rawn thlem ang che, an rawn hruai ang che. Chutah chuan nangmah duhthlan nana yes i tih loh chuan Setana hian nangmah control theihna che nei lo. Ka rilru awm laiin ka rawn sawi leh ang a, kan vanneihna em em chu kan thupuiah vawi khat ka sawi tawh kha. Thawnkhat zawn a bungli Changli kan chhiarnaah khan nang khawvela awm ai chuan nangmahnia awm chu a ropui zawk si a ti. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Helai tak hi ringtu ten kan hriat tur atana zir tur atan ka lak chhuah duh chu. Tunlaiah ngaihdan tam tak a awm mai thei. Amaru chu Bible a kei chuan ka hmuh dan chuan Bible min hrilh dan chuan ringtute chhungah ramhuai a lut thei lo. Hei chhinchhiah rawh. Avang chu i chhunga Thlarau Thianghlim awm kha Pathian a ni a. I chhunga ramhuai lut thei sela Pathian aiin ramhuai chak zawk tihna a ni dawn a ni. Chuvang chuanin Bible-in min zirtir chu nangmahnia awm Thlarau Thianghlim Pathian kha khawvela awm Setana aiin a ropui zawk a ni a ti. Chu chu kan nihna kan hriat thin lo vang hian Setana kha chak zawk emaw, thil ti thei zawk emaw, he khawvel hi chu a ram alawm ti tein ngaihdan kan lo nei thin a. Chu chuanin Setana hian min thlem sam em em mai a. Tun atang chuan lo hre rawh, i chhunga awm Thlarau Thianghlim Pathiana kha Setana pawna awm ai chuan a ropui zawk a, a chak zawk a, thil a ti thei zawk. Chuvang chuan ringtu dik tak chu Demon possess tiin sap tawngin kan dah kher ang a, ramhuai pai kan tih ramhuai a lo lut tih awm thei lo. Chuvang chuan tuna ramhuai in a luh chilh ramhuai a pai kan tih zawng zawng khi piantharna dik tak thlarau thianghlim an chan loh vang a ni tih hi ka sawi ngam a ni. Avang chu Bible ah en rawh ringtu ni tawh thlarau thianghlim chenchilh tawh piangthar tawh Ramhuaina chenchilh an awm ngai lo. Ramhuai hnawtchhuaktu kan ni zawk. Chu thil tih theihna chu Thlarau Thianghlim zarah ringtun chu thil tih theihna chu a nei. Lal Isuan, Lei leh vana thu neihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chuti chuan kal ula, hnam tina mi zirtirah siam rawh u. Ka hmingin ramhuai te in hnawtchhuak ang a, ka hmingin damlo te in tidam ang. Ramhuai te hnawtchhuaktu tur kha a paitu kan nih chuan enge awmzia awm ang? Chuvang chuan ringtu kan nihna hi a hlutna chu ramhuai min ngam lo. Chuvang chuan thlem nei tawk a nih pawn Lal Isua Krista hming ka nga ka do dal e. Lal Isua Krista hmingin hei chu ka ti tawh dawn lo. Lal Isua kha dah pawimawh rawh. I chakna in lo do tauh tauh suh. Thlemna pawh i hneh ngai lo ang. Chuvang chuanin nangmah ah kha tu nge i nih? Pathianin tu nge i nih a tih che hriatna khan thang har rawh. Chuvang chuanin hemi mi ropuia kan ngaih khawvela thuhriltu ropui kan tih te an nihna an hre chiang lutuk. Chutiang bawkin tuna missionary ropui tak tak David Livingstone-a kan tih te. Tichuanin heng Martin Luther a te, tichuanin midang tam tak lo en ila. Chungte pawh chu an nihna an hriat chian hma chuan Setana bumin an lo awm thin. Augustine a ngei mai pawh zu leh sa nen nula tlangvalna nen khawvelah nuam a lo chen ve nasa. Mahse a nihna a ni lo tih an hriat chian a chin a, Pathian hmuh dana inhmuh chinah chuan hei hi ka nun a ni lo tih hre chiang a. Nula in an a ngai rengin nula chu an la awm thap alawm. Marawh chu nula in a rawn thlem pawhin in ta ka ni tawh lo, ka nihna ka hre chiang tawh, nangni hnena awm tur ka ni lo tiin a hnar thak thak tawh a ni. Zana ringtute hi mi hausa ber kan ni tih te pawh hi kan hriatthiam a ngai a. Mi hausa ber kan ni tih avanga khawvel sum leh pai kan bengah hman sen loh kan nei tih a kawp kher lo. Kan hausakna chu Krista a ni, kan hausakna chu Lalpa a ni tih kan hriatfiah a ngai. Chu i hriatfiah i nihna i hriatfiah tawh chuan maw Pathian lal ber fapa i nei a, Pathian faduat i nei a, Pathian ina a hmangaih i nei a, Pathian ina Isua Krista ro awm zawng zawng a pek che i nei a, chu chu han hre chhuak teh la, chu hre chhuak lo turin Satan-a'n kan mit min tih bel sak thin a. Khawvel thil min entir a mawi tak tak leh ropui tak kan awt ve ringawt thin a, kha ai ropui zawk kha Lalpa nih a pe tawh che tih kha chhinchhiah rawh. Mahse khawvel a i la awm avangin chu chu i mit chuan i la hmu thei lo mai thei. Chu tak chu tirhkoh Paula'n chung lama thil awmah te chuan in rilru nghat rawh u a tih kha. Khawvela hmuh theih sulhrul a ei chhiat theih ah in rilru nghat suh u. Kan awmna chu van a ni, keini chu vangkhua leh tui kan ni. Helaiah chuan la chanchin tha hril tura Pathian a palai a dah mai chauh kan ni tih kha ringtun a hriat tlat chuan maw khawvel a awm si hian van nun a tem daih tawh. Tunah hian khawvel a mi hausa ber fapa ni la i lungngai ang em? I lungngaih ka ring lo. Tunah hian chu chu i nihna i hriat chian vang a ni. Chutiang chiah chuan khawvela ram ropui aia ropui zawk Lal Pathian engkim ti thei fapa leh a duat te kan ni. Chuvang chuan kan chenna chu van a ni. Chuvang tawh te ka ti thin. Tunah hian vanram i kai angem tiin an zawt mai thei che. Tunah ila chiang lo nih pawn nakin kan zir zawh hunah chuan i chian ka duh chu vanram ka kai dawn tiin ka chhang ngai lo kei chu. Vanram kai sa ka ni ka ti. Heu, va extreme ta ve in ti mai thei. Avang chu keimah phuah chawp a ni lo. Amah tirhkoh pawl a ngeiin in nunna chu Pathianah Krista chuan thu rukin a awm a ni. Amah Lal Isua ngeiin tuman Pa kut ata min chhuhsak thei lo vang. Pa leh kei chu pumkhat kan ni a, tiin Pathian kut ata kan nunna i tuma chhuhsak thei kan ni lo. Chuti a nih chuan van kan kai dawn ni lovin van kaisa nun hi Pathian min lo pe daih tawh lo. Kan hre lo mai mai mi tam takin. Chuvang chuan thi thlamuanna kan tih pawi tuna thi hma thlamuan vung vung lam ni lovin thi dawnah chuan e Lalpa kan kalna tur kan hriat chian chuan e thlamuan lo thei hleih ne. Ti thin a hei America ram kal ten ka tehkhin thin a. Malaysia te khitah thingtlang lamah mian zin dawn chuan nu leh pa ten an thlah duh lem lo. A harsatna an tuar dawn emaw an tia an en liam ve mai mai. Mahse khawvel ram ropui a kan ngaih hetah USA kal tur chu kan thiante pawh ni se midang pawh ka hmu thin alawm. Bawng te an tal a, chutiang chuan ti rup rup thin a. Vawikhat chu kan kohhrana pitar pakhat hian Pu Tluang, Pastor, kan ringtu nun hi kan hling let e tih enge nia? Khing ram ropuia kan ngaih USA kal tur mai mai te khi bawng kan tal a lawm thu kan sawi kan lam vut vut a. Amaherawh chu chu ai ram ropui zawk vanah Lalpa hnena cheng tura Lalpan min koh ni kan thih ni erawh chuanin bawng kan tal duh lo va, kan tap a, kan ngui a. Chuvang chuan hei hi ringtuten kan nihna kan hriat chian loh vang a ni a ti a, lehlam zawng chuan a ni khawp mai. Mahse mihring kan nia lungngai thei, tap thei chu kan la ni e. Mahse kan nihna dik tak chu van a ni, kan in dik tak. Helaiah chuan khualzin leh cham chauh kan ni tih hi Bible in min hriattir se ka va duh tak e. Chuvang chuanin kan nunah Setana hi thu neih tir lo ang u. Setana hi e keini aiin Pathian aiin a chak reng reng lo a nia. Thu kan neih tir avang mai maiin thlemna chi hrang hrangah khan kan lo tu thin a lo ni tih kha hriat thei a ni. Chuvang chuanin self awareness emaw. kan identity in Christ, Krista a kan nihna, Pathian a kan nihna hi zaninah i vawng nung zel ang tih kha kan infuih duh a ni. Tichuanin emotion a nei a, tichuanin mi thunun theihna kan phalna in a nei thei a, engkim hri a ni lo tih hi zaninah ka hrilh leh duh che. Setana thil tih tur zawng zawng hi a hre reng reng lo. Setana kha thil tih tur hria ni sela, Pathianin a kan rawngbawlna a ruahmanna neih zawng zawng min tihchhiat tum biakin lo a phar a phar a, marawh chu a tichhe thei lo tih kan hmu, kan nunna thlengin. Chuvang thil mak tih theihna pawh a nei ve. Chuvang thil makna ran hi Satan atanga lo kal nge Pathian atang tih erawh keimahni kan chian erawh a ngai ang chu. Chang chuan. Le vantirhkoh tha leh sual te hnathawh tlemin kan sawi leh lawk ang hei hi ka ngai pawimawh deuh hlek a. Vantirhkoh thianghlim kan tih van atanga tla ve lo Pathian thuawih te hnathawh chu Pathian chibai an buk a, Pathian thu an zawm a, ringtute rawng an bawl sak a, vantirhkoh chungnung bera Mikaela phei chu vantirhkoh hruaitu a ni hial a ni. Hei hei pawh hi ringtute nuna vantirhkohten hnathawh pawi sawi tur tam tak a awm. In lo chhui zui mai dawn nia. Tichuan vantirhkoh sualte hnathawh ve chhung chu hei chhinchhiah rawh. Chuvan Setana hnathawh tih pawn kan sawi thei ang a, Pathian do nan Setana hnung an zui a ni. Tichuanin Pathian an do a, mihring an bum a, an thlarau mit an tidel sak a, tichuan ru tur, tichhe tur leh tiboral turin an lo kal. Hei chhinchhiah tlat rawh. Chuvang chuanin hemi Setana kan tih hi e, kan tana tha ang ring deuh si, mahse kan tana tha si lo ngaihtuah tu ni. Genesis kan thlennaah khan enge kan hmuh? Rul chu ramsa Pathian siam zingah a fing ver vek ber a ti. A fing a ti mai lo, ver vek tel a ni. Vawiinah pawh Satan-a'n mi hman tam tak hi an fing ver vek tlat mai nih chu. Vervek tih awmzia chu thil tha ang deuh a lang si, mahse a tawpa thihna awm si, an sawi duh si loh kha ni. Entirna, Mizoram lama kan piahna tur chuan chiahpuam ti ho hi a fiahin ka hria. Chiahpuam ti ho hian an tana tha tur emaw an tia, sum leh pai hlawk duhin mi pakhat hnenah khan an va dah an va dah a, a tlan bopui leh daih a, a zo dek. A tirah chuan an hlawk ang tur te te khan pe chhuak ve a. Chutiang chuanin Setana pawh hianin kan mihring nawmna tur ang te te, kan ngaihthat tawk te te hianin a malsawmna te pawh hi min pe hial emaw tih tur hianin min duat ang deuh hian a lang a, a tawpa thihna min hmuh luh hi a tum ber chu ni. Chuvang chuanin Lal Isua tawngkam a ni. John-a bung sawm chang sawm loh en rawh. Setana misual chu ru tur, tichhe tur leh tiboral lo tur chuan a lo kal lo. Hei hi chhinchhiah rawh. Khawvel lam i tlan chuan i chhiatna tur. Setanan i Pathian thu hriatte ruksak leh dawn che. I nun tichhe turin a rawn ti dawn. I taksa ngei mai pawh boralna thleng hnuk lut tur chein ani chuan thang a kam che tih hre rawh. Hmangaihtu dik lo, hmangaihtu der a ni. Tuna a hmangaihna anga lang zawng zawng hi hmangaihna der a ni. I tan chhiatna tur vek a ni. Kan thian zuin kan lo awm pal a nih pawn min hrethiam sela a tehkhin a rem em avangin an sual bik e kan tihna ni chuang loin zuin leh zuin lo mi tha kan tih piang thar lo chu Pathian mit hmuhah mi sual vek kan ni tho a mahse tehkhin a awlsam nan tah chuanin kan thianpa pakhat chuanin enge tih tih chuanin a zu hi e Ka ngei duh lutuk. Amaherawh chu ka han in a, tuman min khilai duh reng reng lo, ka thiante pawn min hlat vek. Amaherawh chu ka ngei ang ka tia kan ngei a ni khat vel. A tukah chuan min khilai tu tur hian lo kal sup sup a, ka theih lo a nih hi a ti. A ang khawp mai, Satan hi a fing ver vek a ni. I chhiatna tur kha a ngaihtuah tlat alawm. Khampata kan awm laiin an hming chu ka sawi lo ang a. Hei online te nih vangin zungawlh vei pahnih an nupui te mang ang lutuk an rawn kal a. Ka siap pastor kan pasal te hi kan inah kan khung panga kar khat chhung ei in tur zawng zawng kan lei anga kan bazar vek ang chaw ka chhum vek ang min rawn zirtir rawh zu in a ei hlum tak ngial dawn tiin a sawi a ni. Tah chuanin kei pawhin ni e, ka tha lawm. Chutianga in duh phawt chuanin Kei chu ka ready e ka ti. Marawh chu Setana hnathawh nge Pathian remtih loh nge ka han zirtir tur a tuk ang vel turah khanin ka dam lo ta tlat mai a, kal pawh kal hlei thei loin. Tichuanin kan thulh ta. Pakhat phei chu a kar leh khan a boral nghal leh nghal a, ka hriat ka hmelhriat ngai pawh ni lo. Mahse a vuinaah chuan ka va kal a, second roll ah hian ka ding a, inchhung pawh ka lut ngam lo, mian tam sia ka chak lo nen. A ruan rawn zawn chhuak chiah mai chu eh Pathianin min an hmuh tir a, mang ni si lo hian kha ruang kha main ti hian hliau nasa tawh mai. Chu chu ka hmu atang phei chuan aw thlarau bo te khawngaih thlak zia hi. Hetiang hian mitin te Lalpan kan u leh nau kan nu leh pa la piang thar lo te piang thar tawh te mitah Lalpa ngati ngei hmuh tir loh. Chuti ni se chuan e an thian an unau an nu leh pa te an fa te hi an vei ngei ngei ang ka ti. Marawh chu vawiin thlengin a hmuh tir lo chek cheu chu niang chu then chu kan la tlan lo lo a, thi thei lo tur ang maiin. Chutah chuanin ka mittui tla zawih zawih mai a keimah kha inthiam lohna in min tlak buak aw Lalpa ka taksa na tlin si loh avangin ka zirtir thei lo a chhandamna. Tunah chuan khi meidil ah a tla dawn tih chu chiang sa. A van pawi tak em Lalpa keimah avangin thlarau bo tam tak meidil an kal dawn ni tih inthiam lohna nen Pathian leh ngaihdamna ka dil. Zaninah pawh kan ngaihsak lohna avang te, kan tawngtai lohna avang te, kan vei lohna avang ten thlarau bo engzat nge tunah hian boral tawh tih ngaihtuah ngai. A kei chu ka hre lo alawm i ti thei lo. Thufing bung 24 lo en rawh. Chang 12. Thi tur an huai chu chhan chhuak rawh. Ngai teh ka hre lo i tih chuan thinlung buktu chuan a hre dawn lawm ni. Mitin an thil tih ang zel in rul dawn lawm ni tih a ni tlat mai ni. A hre lutuk. Ezekiel hnenah chuan bung thum chang 16 17 lo en rawh. Misuaksual hnenah chuan i thi ngei tur a ni ka ti a, chu misuaksual chu hrilh loh chuan i a thisen maw i chungah kan hmuh tang a ti. Zanah hian e, chanchin tha hrilh loh hi a pawi a ni ngawt lo, i chungah an thisen a awm a ni aw. Marawh chu chanchin misuaksual i thi ang ka ti a, chu misuaksual chu i hrilh a, a sual kalsan duh lova a sual a thi ne erawh chuan a thisen maw i hul ang a ti ve thung. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Zanah hian i chhungte thisenah te, i thiante thisenah te, i pi leh pu, i u leh nau thisenah i hul em? Tirhkoh Paula chuanin Rome-a a kal dawn khan a thi dawn tih a hre tawh. Meliti-ah an thleng a, Tirhkohte thil tih bung 20 lo en rawh. Tah chuanin Efesi upate ko khawm a, E lo kal teh u, le in hnenah tap chungin mittui nen kum thum teh meuh rawng ka bawl a ni lawm i. Chutah chuan in tin lut chhuakin chanchin tha ka hrilh cheu tawh ro. Tunah chuan in thisenah ka hul tawh. In piang thar lo nih chuan nangmahni luhlulna, nangmahni Pathian ngaihsak lohna, nangmahni rin lohna avangin in kal tawh ang. Kei chu ka ni tawh lo. Chanchin tha hril mai la chhuan tur reng reng ka nei si lo. Tih mak maw ka chung a nghat si. Chanchin tha hril sula ka chung a pik dawn si. Zana chanchin a hril lo te chung pikna a ni tih hi kan ngaihtuah ngai. Zana sum leh pai ngah te hi chung pik lohna a ni reng reng lo. Zana sum leh pai ngah chu maw thuhriltu na sawi kha sum a pun poh leh ei tu an pung a ti ni aw. Sum leh pai hi indaih tur a siam a ni lo khawvela. Chuvang chuan Pathian in rawngbawlna pek lai che hian rawngbawlna zawng vat vat rawh. Vanah ro khawl khawm rawh. Mi ah buai suh. Mi nun ah buai suh. Mi tam tak chu mi nun kan buai a, mahni nun pawh veng tha hman loin mi nun kan buaipui a, kan ti a. Setana lawm zawng kan ti ni aw. Pathian chuan thlarau bo chhan chhuak tur a duh che. I ngaihtuahna, i tawngtaina, i neih, i theihna, i thiamna Lalpan a hmang duh. Chutah chuan tirhkoh Paula tawngkam ka duh em em chu enge tih chuan Aw tunah chuan Efesi khua mite tirhkoh te thil tih kan lut leng a, enge sawi zawm leh kha tirhkoh thil tih bung 20 chang 28 atang lo chhiar thla la. Pathianin khawngaihna chanchin tha hril tura min pek i thawk zo phawt mai ila ka nunna pawh thlak leh tlakah ka ruat lo. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Kawl tawngah ka duh. Nga a tet dang manamyobu tiin a sawi a ni. Zanah mite chuan chanchin tha avang hian an nun an chan a. Nang ve thung erawh chu Nitina i thil tih sim duh lovin i la tlan ang tuang tuang a. Hei kan buaipui te hian thlau a nia. Kan saphing chaih hi a hniam khawp mai. Vawk phing vel hi kan pet kual kan pet kual. Mi in thlan lawn laiin aw. La chuvang chuan thalai duh tak. Lalpan nakinah rawngbawl tuna ko dawn che huaisen takin kal rawh. I dam chhan a ni. Lalpan i dam chhan ti hlawhtling turin a ko dawn che. Chutah chuanin mihring lam en suh, Lalpa chauh en rawh. Pawlan kei zawng chanchin ṭhai hril zo phawt ila ka nunna pawh thlak leh thlak ka ruat lo tiin Rome a pan a, Rome lung inah a luan tan mai a ni. Chuvang chuan zaninah mi in lawmman nei zawngin hna an thawk tawh a, mi in lawmman nei zawngin an nun an hlan tawh. Thih chhan OD a va han pui lo thei e aw. Thih chhan sawi tawh lo meng kha kha chu. Zania thalai duh tak i nun kha en rawh. I that lai tak kha ni Pathian in hman a duh che. Chana khawvela mi ropui te mi hmingthang te ka chhui a. Pathian rem a tih leh Pathian in thalai te hmang duh tih thupui hi ka la sawi ang ka ti. Pathian hian hman ho reng reng hi kum 16 atanga kum 40 inkar tam ber an ni. Chutah chuan naupang thalai hi Lalpan a hmang vek. Chumi hnua kum 80 kum 70 thlenga rawngbawla thi te an ni nuk. Chuvang chuan zaninah Lalpan tar rawngbawltu atana hman a tum lo, thalai in hman a tum tih hi lo chhinchhiah rawh. Tirhkoh Paulan fel lohna hriamhrei atana kan taksa kan hlan phal ang khan felna hriamhrei atana kan taksa i hlan phal ve ngu tia lo. Zaninah he i taksa ngei mai pawh kha Pathian ropui nana hlan rawh. Rom bung 12 chang khat kan chhiar fo. Kan sawi nawn tawh lo ang. Chutiang chu ni avangin chu chu Setanan min ruk bo sak thin a. Kan pian thar hlima chanchin tha hrila kan hman hlelh tehlul nen kum hnih khat a lo liam a, kha chanchin hriltu a kha mi reltu, mite chanchin sawi a chhe zawnga sawitu ah te kan tang leh a. Pathian thu hi Setanan min ruk sak fo thin. Zanin ah i pian thar ni atanga Pathian in a pek che kha ngaihtuah let rawh. Kei pawh ka pian thar hlim Lalpan min pek chu chanchin tha hril hi ni. Bible ka ak a, sikul ah ka kal a, kawng thler ah tun an ngaithla nge thla lo ka ngaihtuah lo. Bible ka chhiar a, ka thiang tawkin thu ka sawi a, ka tawngtai a, sikul ah ka kal. Kan zirtirtu pa phei chuan tluang ei a e mai. Doctorate degree te hmuh hunah thu sawi la min an awi ang a ti. Zaninah ka hrilh duh che, degree san avanga min kan thusawiin awihna a ni lo. Kan thusawi hi Pathianin thlarauin mal a sawm chauhin midang tan malsawmna a tling chauh. Keimahni theihna thiamna pakhat mah tel lo tih kha ka hrilh duh bawk che. Chuvang chuanin kei chu ka thiam lo ti suh. Engkim ti thei Pathian i hnenah a awm. Thu chu hril mai rawh, Lalpan hna thawk mai dawn. Thu hril a sawi a khai hna a ni. Zaninah pawh a sawi bak hi tih theih ka nei lo. Ka aw a liam hnu chuan tih theih ka nei tawh lo. Mahse Thlarau Thianghlim in hnenah hna thawk a, chakna thar, pian tharna, thlarau lamah khup zawi ban zawi, khup zawi ban uai thla te tana chakna thar Thlarau Thianghlim pe mai dawn a ni tih hi ka ring tlat a ni. Chuvang chuanin i nun kha ngaihtuah chiang rawh. Setana tana kan hun kan hman te zawng zawng hi tunah chuan Satan a tawk e, kha zawng kha min lo bum tawh. Tun atang chuan min tlantu ka Lal, Lal Isua Krista Pathian tana ka nun ka pe ve tawh dawn, ka hmang dawn tiin thutlukna siam rawh. Pathian hnenah pawh inhlan thar leh rawh. Lalpa, i duh duhnah min ti rawh le. Isaia hnenah Lalpan, Tunge ka tir anga, tunge kan tan kal anga tih khan Isaia ngawi reng ta se Isaia kha Lalpan a hman ka ring lo. Isaian, Lalpa hetai ka awm e ti. Hallelujah. Lalpa hetai ka awm e ti te hi lawm Lalpan a hman mai chu. Mi fel leh mi thiam, mi ropui te Lalpan hman a tum chuang hleinem. Zaina pawh kei ai mi ropui mi thiam tam tak khawvelah hian chhiar sen lo an awm. Nika kut bulina a thusawi ka duh em em chu. Lalpa in a hman thei a awm apiang a hmang thin a ti. Zanah Lalpan kei chu min hmang duh lo kan tih hi e, Lalpa hman theiin kan lo awm tak tak lo hi a lo ni fo. Phal chin te. duh chin te kan lo nei fo thin. Marawh chu Lalpa ah in surrender in, Lalpa, i hman theiin ka awm e. I pencil ka ni e, i duh duh keimah kaltlang rawn ziak rawh. Hal takin Pathian hnena i hlan teh. I phak tawk chu Lalpan i rawngbawlna tur chu a hre lutuk. Kawi zel ang che. Dar zan nge rik tawh kan en zeuh zeuh lo chuan e dar kua pe. Le eng pawh ni se zanin kan sawi tur thleng hi chuan han sawi zo hram ila chu ka duh a rei dawn lo. Tah chuanin Anmahni bumtu Setana leh sakawlh zawlnei berte chu mei leh kate dilah chuan a paih a ni. Setana hi Lalpa hnehsa a ni. Sorry. Calvary Cross-ah khan rul Setana chuan a ke vaw thi tling a. Pathian Isua Krista erawh chuan rul kha a lu a ti vaw tling a ni. Tuna a vuak vet kan tih chu a mei che vel mai mai cheu a ni. Khati zawng khan kan hrethiamin ka ring. Le ring lo mi te zaninah engvang nge chhandamna thu a pawimawh em em na engvang nge ngaihthlak a pawimawh na engvang nge kan pian thar pawimawh na ring lo mi te piang thar lo te tawh tur chu pakhatna thih hnihna pahnihna rorelna hnuhnung ber mei dila kal tura rorelna pathumna thawhlehna hnuhnung ber thiam loh changin an tho leh anga Palina chuanin meidilah chatuanin hremin pahin an awm dawn. Chungte ni avang chuan Lal Isua'n ngai pawimawhin he khawvelah nang leh kei min chhandam tura Mari chhul haw a lo pianna chhan kha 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 bulpui ber a ni. Beram zamin nei sela, pakhat bo sela a zawng lo ang em mi? Beram za kha tawk tan mahse pakhat bo zawng thlalera kal a ni. Zanah Pathian hian e, nang leh kel keimah tel lo pawh hian a hlimna tur leh a tan hian van khi a tawk lutuk. Amah ropui taka an chawimawi vut vut a ni a. Chu Pathiana chu a ni. Mahse, angel ten an chawimawi laiin Nang leh kei sual a tlu tawh te min chhandam turin Pathian Lal Isua Krista'n a ropuina zawng zawng vanah a dah a, a ropuina hlip a. Philippi bung hnih chang ruk chang sarih lo chhiar. Tichuan, inngaitlawm takin nangmah leh keimah vanga inngaitlawmin, nangmah leh keimah vangin tisa ah a lo chang a, mihring angin hrehawm takin Setana thlemna te, nang leh kena kan tawh tur te a lo hriat sa kan entirna atana min lo thlemna te lo tuar a. Krosa ah hmuh sit taka khai kanin a awm. Hang zawng zawng Beram no a hmul met tu hma a ngawi reng a awm ang a, a ngawih tak na chhan kha eng dang vang ni lovin nang leh kei chhandam min duh vangin, nang leh kei min hmangaih vangin, nang leh kei hi e chhandam kan ni lovang tih hi Lalpa hian nang aiin a hlau zawk a ni. Zanah chu chu i nihna dik tak Pathian a hriattir duh che a ni. Zanah Pathian hmangaih i ni. Zaninah Setana chuan i chhiatna tur chauhin a ngaihtuah a ni. Pathian chuan i thatna tur a ngaihtuah. Mihring siam leh tlukna hi zaninah kan en hmanin ka ring tawh lo va, thum a hruai ang lekin kan kalpui ang cheu nga. Tunge ka nih? Khawiah nge ka kal zel dawn? Engvang apiang nge ka nih? Enge ka tih theih? Khawiah nge ka kal dawn tih hi zaninah i mut hmunah lo inngaihtuah ve rawh. Eng angin nge Pathian a siam che? Eng ang dinhmun nge i nihna? Setana pawh a nihna chu kan sawi tawh. Mahse a nihna hre lovin Pathian do nan a hmang ta daih mai a, chu chu tlak phah ta meidil thleng rawih mai. Zaninah tu ngei nih i hre chiang em? Lalpan a thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se.